The Floating Outfit Story, Quiet Town, Ziak to Jetty Edson, Letling to Lalsang Liana, Bung Somna. Magtizetin Dusty Atuan, Mrs. Bollinger ito han en vanga. Berketi saluna grimu talut lai to imuchin nge yamo ahan tile ngata, Mrs. Bollinger ituan. Muchin nge yang tu, zantim nuwa komzar kong kara changa lut lai, voitam kamuni. Ama cha upo ni leinem midang lut ve ka mu te chu soi chuak nai la chuan makti fe fen tam hle in ka ring atita deu maya Dusty chu thil reng chik ta ka ngai to chi ni a Mrs. Bollinger thu soi po chu makati hle a grimu tan mu tir kha chuan Jenny te ina tanga ron chhuak ani ring maya grimu ta thu han soi vel dan atang po khan chu ni nge ina lang boka ma se chu tiang ni lavin grimu ta chu ber ke ti salona kal tu malo ni zok ti na lo ni a chan thatak nei lo chuan kal tu kherin rin om box si lo grimu ta chuan Jenny te ina kal fo chu ningin ber ke ti salona kal ta zok po ni theya komchar kong khara tanga alut kher po chu amak te chiam lo grimu ta ti ang tan mi mu la ya salona kal chu thil moi lo ta kani sia grimu ta na kal na chu zep to ra Dusty a du hle po kha amak te chiam chuang lo ma se Dusty hian grimu ta chu Jenny te ina akal tia lo soi puan vai chuan grimu ta chu tangtlat dona atran na chu dik chia don bok angoi wang no chuan Dusty a chuan Mrs. Bollinger Hoffman ni chu ompui reng ula in mu phak lo om tir hlek su ane na tu pon eng thu po soi se ama chu shrai chwa tir lo tur mu du na ka nei ani chuan ka thian te zinga pakhat hi karon tir thinang engwang ma in Hoffman hi midang lo zui chwa tir suang cheu ti ina cha ta Mrs. Bollinger ri chuan idu dan chu ka hre thiame Olgai Khan phubala ga tumlei hlau wangem ni alo ti thwaya Dusty a chuan Mrs. Bollinger ri chu thu tam hrila du lem lawa atum mai thei ani ti chawi ta changa da chiale Bollinger te chu office atang chuan anin zui chhuak ta hloma atuk zinga da chia te in nei na chuan Dusty chu thiana chuan atang ta a anin nei zo vele Dusty chuan jel lama pan le ngala awa thlen chuan banker gile ma chuan alo ngak reng to a Dusty chu lo mu vele boina kan tok le ta alo ti chot maya Dusty chuan a thosha chu she omati pha fashion lo Marshal na tho tang khan Gilima town council ti chuan kong tin renga angai danan trom pui thei zela chuwangin Gilima po hi Dusty chuan a fak ve hle ni Gilima bok chuan kan khwa pol pakhat Civic Improvement Guild an ti ho hian saloon le dance hall zong te hi nuai bo ve kan tumani council ho ngai dan chui sha a thai ti ang chu kan pom pui zelang che a han ti le a Dusty chuan ka ngai dan kala so son chuang lo henglai rama hi chuan saloon le dance hall te hi chu thil trul takala ni veri ati ngal maya Gilema chuan thren khat soidan chuan saloon nei tu te hian anma ni chanturin poisan pe cheni omin soya oma chuwangin thamna la anga an soitlat cheni a han ti le a Dusty a thin urzia chu muin chu do tani ti ke ni chuan kan ria lom miswal thren khatin diklo takin do tan than tir ti na ni mai alo ti le thwaya Dusty chuan ka ria lom ati ve maya Gilema bok chuan Quiet Town Gazette editor nen kanin bia a chan chin bua kan law officer te hi engian an chia ti ngun taka enfia hune tia chwa turin an tia chuba ka in record bu te po endik vector ti te an soitel bok atile a Dusty chuan thin urzetin dokana hi record bu chu om kan batch po hi an du pha chuan an langal theyang atita a chu vele Gilema chuan an du pha chuan an thei nge yang ma se kan du ve lawani keini council ho chuan thaber tu reishiat angin engkim itini in kan ngai chea dik tak chuan tu na po hian a ru ka local kani ilama tang kan ni wangin alo ti le thwaya Dusty po chu nui ta chu tiang khopa tan tu tha lo nei chu lom hle boka angai dan po chu so son du ta chuang lawa chanchin bu chu lo chhuak ta nge ya mi te ngai dan po chu sang hle hlom mai tam tak chuan tun ma lokan khom dan te Dusty te local nuwa amwan om zia te rui bayan tlem tak zia te an lo la shereng ni omani
chu wangin dastia chu marshal tlak ni in an nga ya thla kan du lo zia chu an tilang chiang viau boka chu tarang aninga na tuk jing fe a berketi chu ama office a valuta dokan kianga chuan pa pakhat hi lo thua dokana chuan sai doi le no walo in chopa berketi chu thin urfe hian lo mela chupa chu berketi chuan a hre chiang hle ani achunga thunei tu berani a adot tu chia chu ama berketi chu ni chupa chuan Texas langwal ho chu khochunga an la om ta chewa da chiala in poisa la nei boka engkonga ma kan la son lo angai ang chia kha kan lani a hantia berketi po chuan ka sia ka ngai twa lo bi ke moi ti em ni a da chia hi rok mai turin ka hote tir karota ma se remi ti tlat lawa bronco kolo na le hote tira an hlo cham le ta sia thilan ti kholo ta ve kani e ati ve thunga chupa chuan thil kan lo ti swal chhia wani dusty foka hi kalau ngai ne ulu dewa hi ko kate anga hire killer naran ve mai mo ni kalau tia tuna chuan kan hriat chu dik lau ti po ka hre to a khwami te hian I ho te chu an hriat vek to wangin bronco kolo na te ho kha katir ta zo ka ni a han ti le a berketi po chuan adik viau boxing khelna po khan da chia khan lo zok ngei turani a ma se chak lo zok tur kan ti kan mi swal no kha a chak zok tlat sia eng huna emozong alu kol rot khopina chip sama galan no ka nge ti ina in rau sa chiama ma se chu pa chuan nilawe ka hril photo chekha ril rufim mang theilo khopat hin rim hi thil poi thei takani salun chungai chet dan hofmani in swal puyai chau thu te kha kalau sha iti diklau to pani dusty himinaran mai ani lauti shareng toro hofmani soi sakidu na chan po kha a hre chuak thei mai na rin om chu wangin hofmani chu engtin mai khoi tur ani lau I khoi vai zongin atwar masaberi ni photang tuna tang chuan ko thlerai mu chang po in thatakin betong che da chiane na nin nei to nge a ti buai to tur ani lau a han tia berketi po chuan I thu thole ati veta a chupa chuan berketi chu bana na zet mai na han mera ka soi chu shereng ro ka thil tum hi te naw lo takania a han tia berketi chuan kan nga tok to hle sia tuna kan nei sa hi du tokin enga nge kan tlan bo ngal mai lo a han ti le a chupa chuan chu tak chu lom du thui sam lo na lai chu ni salun na thok nula mol lutuk ang main ingai to na chawani engwang kher nang hi lo thural pui chenge kani po ka shelawe dollar sang ni khat lek nei ka tum reng lo ingai to phak ba ka hausak na ni ka ngai to ni rang ka chak khur zong nei tu ni ka tu masin tun ma khan mi pakhat ka ruaya chupa po chuan da chia ngai dan ang chia khana ngai ve a tuna khur nei tu te hi chuan an rang ka chak khur nei lai hi an ban san thwai to ang ma se an ban san nuwa ama aya tamzok rang ka chaka om theyang ti ngai na sia pakhat man om lo da chia thu soi po chu tu manan ngai sang boxi lo rang ka chak lai chwa tur tlem nu chuan an khur chu tlom te in kan lei sak thei don ani ma se chu mi nuwa da chia hian angai dan dik zia ti lan thei vai ro chuan kan thil tum chu kan hlo chamani sa mai a han ti le a berketi chuan rang ka chak phur tu to lai ler company nei tu roxy hinwai bo mai la alo ti le a ma se chu pa chuan chu po chu ka tum to a ma se bronco kolon hian a ho te tam taka hlo pha to a thak tu tur tu ma kan la roi bel le boxi lo roxy pa kan ka hlum nu kha chuan an company hi top ngal mai do ni mokatia ma se ti top mai lovin roxy hian a chhun zom le ta zel mai sia a han tia chuti lai chuan pon kong khar chuan ron kik dot maya chu vele chu pa chu ding thota akor chung malam chung lama puak ruk chu phoi chuak ngala dokan hnung lama almera lian deuh mai korda na turan siam lam chu pan vata a chunga chuan a luta a khar le ta thwaya almera malam apo khar na zon vela chuan te takte hian an ti pop sa a chu ta tang chuan in chung chu mu thei vekani tin abang te po chu pam em wangin pindan chung mi te tong re po shat thei veka almera chu in khar that vele berketi chuan kong khar pui chu wa honga
pati takte thuam no lui zet in bel hi lo luta upato tak hi ania amaya chuan sera tam hle a amit mengun taka han en chuan fing om tak mel hi puwa lukhum drop zet mut pui shep to ni om tak hi khuma thil fai mut lag le en kol nguna nei chun chu akong bor ton ton a puang ruk pakhat ve ve a pai chon ni mai berketi chuan hengla ya te lo kal ve mai chuna chuan wak lo turi ni sin alo tia bronco ko lo na chuan ching nia in sa a chunga thi na tur phum ama rai hlum na tura an lo da abel chiang ang mai hian in chung chungun zet hian han en kwala berketi in leng ma sa zo kin lo thlau pal sai doi te takte chhuat lai lo let reng po chu bronco ko lo na chuan a mungal maya thilrim engi mo shani tak hian a nar han len vela berketi ne na ero chuan zu chu ruak to ni mo ta hian nangma chawinem ni lo kha a han tia berketi chuan ma ni chawako lawin tunge ka lo tom puyang dasi fokane nem ni se min ti a han ti ve a bronco ko lo na chuan nilove kongka bulaka lai khan mi patrong ri ni tak ka shetela I hote zinga mi I bethom ni lo tlatin ka she boxia I pui ne mo enge mo ashil lai cheni mai min ka she deva a han ti le shama berketi chuan I pu te han ti ka chunga to ma hotun hleinem ke hi hotu ber chukani kan zingai lo tel ti ratangin chu ka shil to chekha a han tia bronco ko lo na chu han nuya ti LT shat fashion hian berketi thosoi churing fele rin hlel na nei lo top ang hian han langa min shil to te meu mai ma se thil ka han ngai twa chianga nang hi ho tu berini ka ring thei meu lawani a ho tu thu nei thei pol tak chui ni ve mai thei ma se lu ber chui ni in ka ring hau lo mu nom siam poi lo thiam hle kha German nula kha chu ingam ka ring mi alawa a han tia berketi chu lung ni vak lo hle a zu kha in zawla I na lampan le thuai ro vin deuh tak hian ati ta a ma se bronco chuan I pintana hian kala lut ve ngai mi alawa anom hle hi mole I hnung lama almerai hun po hi alian hle in ka sha a chunga po abi ruk thei nge in ka ring lo chhuak thuai turin shil ro ati ta a berketi chuan do kan po do chu hon tum ni tak hian akut chu man mo vak lovin han thlak thla a chu vele bronco chuan a puak ru ka phoya berketi chu tin ta thut maya bronco chuan almera lam hoi zongin a puak ruk chu han tin zon le a thiana ron chhuak thwai te min ron ka fu ma in ka kap fu man che in ka ring tlatani a han ti le a almera chu ron in honga a chunga tang chuan puak ruka bronco ko lo na ron tin sa reng chungin mi pakhat bi ru kha lo chhuak ta bronco ne na chuan min ka khal man chu ka ring chia lo a ron ti chhuaka bronco chuan e heu nangi ni mo berketi na wang chau che a ke ni ho hi min thuk ru ang kha ni in soi si a ma se ka ring chia lo reng ani ole ho tu berini ang ti nga ina chu kala she hau lawa sin le alo tia chu pa chuan bronco chu nui zat deuh mai hian han en phota chu tia ni mo a han tia bronco chuan ni e berketi po hi ho tu berni tur chuan a fing tok zanin ka shabik lawa a han ti le a chu vele chu pa chuan vin fe hian trong phim khur hle ro kanu pui chan chin so ini ti in shereng la ita na thang ko thlera hian in lan lo tura shilini to ni lom ni atita a bronco chuan he khwa ka lo lu nu hian enge mo chu min shil treu to mai rebel ho ne na thok ho tur kan ni thu te poisa kan hlo tam tur zia te po ma se ka fa te ka hlo to ti mai lo chu chan chin thar eng ma han soi tham ka shari lo ati ve ta faka berketi chuan barta kha dastia be turin ka tir ozong lo chu wangin barta thi thuwa kha chuan ka filim lawani alo ti thwaya bronco po chuan barta ti thuwa kha chuan ka dem lo cheu ma se tlangbal pakhat lo in rol ve ngot kha tunge ni hriat ka du ngot ani a han tia berketi chuan army scout lui happy day ya ni kha tuna hian roxy bula thok to nge a engpo ni se di ka khan ma counter kha eng wangin nge ka hlum mai lo le ti in lo zot ve a
Bronco chuan bar ta khan puya du tlat lo kolon reng hi mi in doi sep angin min soyang ti alau tlatani alau ti ve ma ya chumi kong khera chuan Bronco chuan thudik taka soi ve ni swal el khen ma se Bronco chuan thil ti du le du lo chin nei ve tlata mihring nun na lak ringot te chu she lo hle ma se ama nga ya dik ni ya ngai chin che ina che thin ani afapa te poin Bronco ngai dan chun trom pui veka an chapo pui hle bok hetia ngai dan an zom wang chau hian ma ka po khan nung da min ala om thei ani Bronco ko lo na bok chuan helaya tom chu rut reng chu keile ka fa te ho hian kan ning to ni nom chen na tur poisa chu tlem kan la nei ve a man ral theina hun le mun po kan du athu ma se kan kal bo ma in beng chunga poisa hi kan la tel don ani a han ti le a ber ke ti pasal chuan enga tinge tu na hian beng chu in rok mai lo alo ti muka Bronco chuan kan la ti du lo na chan chu i hre ve tho lom ni beng veng tu lai phir ke nga om reng te so kan ngai na lem lawani beng sorok kan vatum mai chuan du anga kan chet ma in min ka plum vek man nge in kan ringa an ni ho so om lo na se chu atia kong khar chuan ron ki kle ta ka wangin Bronco chu top chota ber ke ti pasal chuan Bronco chu hui zawa ti chuan an pani in almera a chuan an lut ta a kong chuan khar le thwaya ber ke ti chuan hoi vel thuaka do ka na zu le no ti chu da bo thwaya ti chuan kong ka pui chu wa hong ta a pona chuan clean fenga lo dinga in chung chungun zet hian han bi a ber ke ti chuan feng engei du alo ti ram maka clean feng chuan in leng in yam ni berket alo ti ve thunga berket ti chuan kong ken pa in nei lawe lo lut ro atita feng a chu lo ta in chunga lo nu po chuan midang mu be sei ni om tak hian hoi vel roya berket ti chuan thil fel lo nge om ta a han ti le a feng a chuan Roxy le happy day ate kha khwa hian an lo kala tuna hian jelan om me kani atita a berket ti chuan chu ringot chu poimo te chia mem ni alo ti maka fenga chuan berket ti chu ama chawa om ani ring thei chia lawa ngai thalo tak chung chuan a poimo na te chiam phei chu ka shabi lo saluna hian mi pakhat alo kala chu pa chuan happy day hi ramdanga mu na nei to angina in soya atita zela berket ti chuan a han ti deuh ha fenga chuan a soi tum po chu soi ngal mai lawin min shil tir chuan mak ka ti khop mai oi po har sa ka tia ma se adikani ti in atang tlat si a han ti le ri a fengan in chunga en kwal dan le thuwa han pe hel kwal dan vel chu ber ke ti ngei to ka tling to hle a vin deuh fe hian eng modik chu ram makina han tia fenga chuan de ye hi kolon namjinga mi ni ve nge ina soya Bronco fa te zinga tel ve ni ome atita a ber ke ti chu ngoi tawang wanga a pasal ngai dan tur ni arin te han swang to chiama dastia khan de ye hi kolon housing ami ani ti sheve angem ti te ngai to zela reingia la in ngai to no chuan ani le chu pa chu lo chel ram la poisa nei lo poin man lovin zu lo pe zel ro ti in feng chu cha ta feng chuan chwa le ngal mai chu she ve le a tuna hian an pu tunge ni pon shat lo chu almera chunga chuan a bi ro ni in a ring tlata ma se tunge ni shat tuma om luit lat chuan almera chunga om chu alom vak lawang ti a ring si atan thi mai po hlo om hle don ti te chu she thiam ve si a she ang reng tak chung chuan a chuak ta a chwa ve le ber ke ti chuan kong khar chu kal le ngal maka fenga po chuan bar bulami pakhat zuno do malo lading reng chu pan phei ngala berketin kong khara kal fel vele almara chu ron in honga mi pahni te chun ron chhuaka berketi pasal chuan fenga hi adil chhur lu ta deu ni in ka sha aron ti chhuaka berketi po chuan keipo chu chu ka ngai dan chiani a han ti zeta Bronco ne na chuan de ya chu ifa te zinga mi alo ni ve rengem ni ti na zot ta Bronco chuan tun ma ku mengi mozat lai ral to ami panau pang pakhat thi tura kal san chu tuna chuan a shereng to lo chu wangin
ni hau lau mai ka fa ti chu ka hne nan om kim ve kalom in ro sak nan kolon minga in wa ve mai mai aniang ati taroka ber ke ti pasal chuan he khwa hi chuan kolon ming pu ni chu anuam ri vak hau lawang le khwa mi te hian kolon mi hring reng reng chu an ngai thei lau khop maya an hriat chian chia chuan khai hlum mai pon du in karing alau ti chang fak maya ber ke ti chuan de chu jela omri miau maya dastiana chan tlatang male alau ti ve a ma se pasal chuan mi pui nan tum tlat zongin dastia le ho te chuan puak ruk chu mang thiamin lo phoi rang hle ma se an veng him tak tak thei chuang lawang dastia te chuan puyan ngai ngei dona chuti ni chuan beng nei tu gilema chu angoi mai mai thein karing lau ti chuan a han tia omze nei angreng tak hian a khisuka bronco chuan ka hote nen beng chu kan lo va be ve thunganga mo alo ti thuaya berketi pasal chuan poisa chuin lo vala anga in bi ruk na hmuna in sem turin in ron thlen le don ani atita a bronco chuan beng chu varok thei vai chuan berketi pasal chu dere po pek ve tum na nei haulo a hote nen quiet down chuan chwa san ngal makang aril ruput dan le thil tum chu berketi pasal po chuan hai bi khau lawa ma se poyati chuang tlat lo berketi pasal chuan beng chunga poisa om zong zong chu chan vek ma se poyati chai lawa ama poisa big le anupui berketi poisa chu a thuk ru bo dai to a tin le khapui mo kol that nga yan ti zong zong te chu tuna anom na pindan sir thingrem pakhata an khung khom vekani thingrem chunga chuan thil poimo tam ema wangin mi nan hmu chwa vai chuan berketi chuan thiam lawa chang ngei dona apasale ro chu aron kang kai ve don der silo berketi chuan apasal ming chu soilang du don silawa lo du te reng po ni se apasal khin chu an ram dan chuan a phal hek lo heti lai hian heng lai vela hi chuan nupui nemo pasali nemo an kop pui te thil ti swal hretu anga korta an dit ve chu athiang tlat lawani chu wang chuan eng po lo thleng se berketi pasal chu him reng reng don ti na ni ma se thil hriat chwa tak lo pakhata nei thingrem monga chuan lekha pakhata lo oma chu lekha chu mi inan chhar vai chuan berketi pasal chu man thei ani ngal dona khai hlum hial po mabak don ani ma se berketi le pasal chuan chu lekha chu an hreto tlat lo maya berketi pasal chuan bronco I hote chu ko khom ngal ro mi pui chaw tho chu thil har sa tak ni ma se khothim ma hi chuan engkim kan pe fel manin karing thei top ka han chuanga kanin pe thua yang berket clean fenga khalo va boy puite min mu hlau chuan katan tha ngal mai atul dona ani hi kan lama mori si atita a thu oi takin berketi po chu office atang chuan chuak ta ngala a office atanga berketi ron chuk chu lo mu vele fenga chuan ron pan ngala ma se berketi chuan lo wawa wangin akir le a an ho tu pa chu tungi ani a hre chuak thei ta chuang lo chu athin urril ru hle a berketi chuan imi soi chu ila ompui rengem ti ina ron zot zuya ani chuan barbula sola ding enge ti tur alautia berketi chuan khochunga wak vela happy day hi kolon lo ni ve zia the dar tu mangche day chu khai hlum tir tumin mi pui fui porla jel lambanin roi nga langche ati tamia maya fenga chu han toy khomwang dewa ani le he pa hi angtia ti tur nge atia berketi chuan mi lo pung khom te hne na chuan day chu kolon ani zia lo hril zel turin ta hian omri se thang tuli ti za try la man mo le ro a han ti zeta chuta feng phoi rang chi mo piang ka hne na ron kal tir zelang che mi puin de ya chon khai hlum thei lawa de ya chunung da ma lo chwa le zongin mi ron zong ngal don ti ka hriani ka ti hlum thei lo po in ka thi chil talang a han ti le a feng a chu kal ngala berketi chu office a chuan a lut phei le ta a alu le nu po chuan berketi chu in ngai twa zui zela fenga chu kol har sa ti sot riawa a hriat lo tur thleng thlengin hriat tum ve ta fo mai chu buai thla ka ti ani chu wangin dastia chuan lo ka plum hlau se ti hle a dastia na lo ka hlum chuan ani berketi chu na thata ka tho sak don ti na ni
alo ka hlum si lo chuan ber ke ti chuan la tha tho tho tum ta a ril ro buai ang reng takin pindan chung chu han en kwala a pasal chu phim khur thei takani awangin alom ril ro hle a ma se chumi tum chuan a thut na sir chhuat la ya chuan sai doi te takte hi ber ke ti pasal chuan alo thlau pala lung oi lo takin ber ke ti chuan hei nge hi ni hi midang ko pui ni a bronco na lo sha chan chu ti in sai doi chu va chara clean feng a po khan he sai doi hi alo mu pal lo chuan anei tu chu hre chuak ve thei ngal nge I dona hetiang sai doi nei tu tur hi kho chunga midang an ve si lo a pasal chau lo chu pindan kille lama le khapoi mo zong zong da khom na thingrem chu wa honga a chunga chuan sai doi chu da ta a chu ta a han in ngai tua chianga thingrem chunga le kha te chumi in an chiar vai chuan ama po chu thiam lo chang mai tur ani ti in sha a pasale ro chu him takin a chuak thei don ti a sheboka chu tiang vel chungai tua chungin thingrem chu uluk takin a kal thale a salon lama lut phei turin a chuak ta a salon chunga valu chuan an lo beng cheng hle to a ho ti zinga mi pahni chuan deya chan chin chuan lo soidar vel meka deya chan chin ron re tu ero kha chu a ho ti zinga nula pahni in barbula an lo thut puya an lo kom vel meka chu wang chuan midang thu soi po chu an lo hre chang meu lawani gambler pakhat chuan a bula thu te hne na chuan ring deuh fe hian tuna hian jela oma marshal chuan ven him tumin a bula tir tlatani chu tiang thil dik lo chu kan haider mai don emni a han tia a thu soi ngai thatu te chuan ring le war zet hian theilawang an lo ti ral thapa chu ti lai vel bok chuan ko thler le lama salon atang te po chuan mi pui thin ur in ro sa thom chun sheve ta boka gambler chuan ani le jela chuan vakalila kolon ui chau chu iwa phi chhuak ang umyang kan khai hlum ngal don nia atita bungsom pakhat na ziak tu Jetty Edson letling tu lalsang liana marshal office a chuan roxy le de ye chuan newton khwa ta chia bungrwa wala tura kalan tum thuan lo soya dastia te ho po chuan ta chi chuan lom pui hle loma dastia chu lim viau ma se dokle royal le rastia chuan an chan te zong chuak tura newton khwa awakal vian tumawangin a hlim dan chu fam kim chia lawa dokle roya thil tumiro chu asha thiam pui viau tho mai cowboy ho an na tho na ranch la kan rin omzia chu dastia chuan a hle ani chu wangin dokle roya te po chu chel chian ni lo ti a thiam ngal maya office kong khar chu ron in honga irish peta chu ron luta marshal thil thalo takalo thleng don mi soi ka sha danin jela hian kolon pakhati tom pui ani oma chu la chuak turin mi puyan lo thok don ani aron ti tamaya roxy chu dang hal sop maya de ya chu tuk vera wadak chuak thwaya ko thlera chuan jel lampanin mi thanem tham tak hi muang chang in an lo thok phei mek to a salon rang atangin an lo chwa bel zela an ron in ro sana sa hle boka minor ho chuan kolon ho chu ho om tak po an ni ve reng ani tun ma in bronco kolon ale ho ti chuan an rang ka chak phur tu to lai lir ti an lo lambun saka an chung te an lo tha sak fo to boka chung te wang chuan minor hovin kolon mingpu reng an hota chu thil ma kan lo ma se heng ho hi minor vek zong an ni bek lo cowboy naran ingi mozat pon tilvi a chung te chuan kolon chu huat na shan pa nei ve lem lawa ma se buai na la ya om to photaban tum ngai lo top chian tam ve emani anin in roi tok chau to boka an thom chu na sa takani dastia po chuan tuk vera tangina va en ve thwaya a ho ti chuan a thopek nga kin ama chun lo en thap boka mrs bolingari chuan captain heta hian kolon kan om lawani lom ni a han tia dastia na chan ma in de ya chuan keima hi min zong ani alo ti thwaya makti ti riat fashan hian mrs bolingari chuan nangma hi mo a han ti chiama de ya chuan engdanga chang lovin kolon kani velom atita de ya kya nga chuan roxy chu lo ding thwaya ma se bronco ho te zi ngai tel ve chuang hleinem aron tia mrs bolingar chuan dastia chungun fe hian han ena dastia chuan de ya chu kolon ani ve ti alo she sa ni ti chu mrs bolingari chuan a she thei tamaya
chu ti chunga de ya chu huma tumani phot chuan Dusty a chuan de ya chu chantla ka angai ti na ni mai chu wangin Dusty a po in chu ti anga ngai si chuan de ya chu chantla ka ni ti na ni mai lom ti in Mrs. Bollinger le midang ti po chuan an ngai ve thei tamaya Mrs. Bollinger chuan enge ti se min ti captain Dusty ne na chuan han ti phota Roxy bula chuan avadinga thlaphang leksu captain hian engki mati fel vek mayang ti in han thlamwana kothlera chuan mi puyan lo pung chak ta hlea jail bula chuan tuman local re lo na a berketi saloon kota chuan anin hor khoma an tong poring tok le to a midangin an ron bel zel boka re lo te a jail lampanin an local ngei don ti Dusty a po chuan a sia engtin nge ti ila thaberang ti in Dusty a po chu in ngai to buai hlea ma se sai da chianen lai phir keng ve ve ula komchar lam kong khar hi ve ngang cheu tu ma in ron lu tir tur ani lo mark dok lon rusty bathlara fa chwa kila mi pui thin ur so thlem dai wa tum phot te ang u me che ho chu ti hian lo om ro u ati ta zung zunga chuta ke hian enge ka ti ve don de ya chuan ron tia Dusty a chuan de ya chungun fe hian han en te te a a mel mo tang chuan aril ro siam nget ta ni om takin pona lo chuak vela min pui theina kongi nei mai thei takasin atita a berketi saloon ko tami pui pung khom te chuan jail lam chu zoi zoi nan ron nai pheya an thom chu thria tanuam lo hle to a office kong khar chu Dusty a chuan wa honga ma ka chhuak masabera adota Isabel kitana zuya an hnunga dok le roy le Rusty a chuan an zui ve ngala an ni pahnih chu kong khar sir le lama anin then ngal phoka Dusty a chuav lo chuak ve le a office kong khar chu khar ngala an pia lo kami pui local te ne na chuan in lo thleng thui tok to e ti in va auta a Dusty a chu aw ring te chiam lo ma se mi pui chon toy muang ngal mai ani chung mi te chu huai sen tak tak hlir an ni ve boka sham shei keng lo pon om hek lo ma se kal lui zel tum chon om bik tlat lo ani an ma ding te chu Dusty a le ho te an ni ti an hri thewa an ni tluka phoi rang le kap thiam chu an tam lo ani ti an hri tlat ani minor zinga pakhat chu captain kol hon kha kan du ni ti in ron aw chwaka midang po chuan an lo zom ngal thwaya Dusty a chuan tu kolon ber nge in soi ti in avazot ve thunga minor bok chuan min bum tum du ting su happy day kha kolon ani ti kan hre theu aron ti le a Dusty a chuan fia fek fok hian day hi in kuta ka pedon lo cheu atita a mi pui chuan man ron son le hreta Dusty a bok chuan tolki ro in vai khan day lo chhuak te le a han tia day chu lo chhuaka Roxy chuan ron zui ve ngala day melan mo ve le mi pui chuan beng cheng le thuta malaman ron pan le ta a ma se chu ti te chiam chuan nan la ron nai thangam bik lo mi pui hnung lama tangin an chevel chu clean feng a chuan lo clear ve renga mi pui chu fui por tumin vaman ngal ro u I khai hlum thua yang u ti in han aw vaka mi pui chuan malaman son le reta ma se matong ho chuan an ni chu thim sa ber ber tur an ni ti an ria ta wangin an hnunga mi te chu an lo dang ve ram ram thunga Dusty a chuan thil om dan chu chhut chiang pa zela chung ho zinga mi chuan law officer ani ti tu ma in an hai lawang ti ria mi pui pung khom khosak dan pa nga in chung ho po chuan khosa ve mai ani so ho son khwa le tu yan ni wanga an ti tur dik tak ti anin ngai ve tlat dona kolon po chu lo khai hlum ta se ro rel na dik len tu anga nin ngai dona thil dik lo ti anin ngai don mi alo ma se thil mak tak la om fo chu de le ma veng tu lo men ho chu silaya ka ma yan tum tlat lo chu wangin silayan lo le ka chung mi te chu an lo ka hlum mai chuan thiam lawanin chan tir ve thung dona dan dik tak hum hal tu anin ngai thei don lawani chung zong zong chu Dusty a chuan a hre chiang hle mai mi pui zinga pakhat chu kolon kharon chwa ro u khai hlum kan du to ti in a ron aw chhuak le a nung lama tangin fenga bok chuan an tang howa thilan ti ho vek ani kha an vai khan man vek ro u ti in mi pui chu lo fui le a Dusty a chuan mi pui ron fui tu chu fenga ni ti a hre to a
chu wang chuan thi sen chwa lawa mi pui trin dar tir le thei po chu hu phur ta hle a chu tianga mi pui lo pung khom ti dar tur chuan an ho tu ber amazing hlap tu deuh ber chu khal fal ma ya tha ti sia ni ti chuan mi pui phe na tang chuan I tong ring ngam ve hle mai u naw pa mi pui hnung lama bi ru chunga aw vak mai chu hwai sen thlak hle in ka sia I hwai sen tak mewani ti in feng chu wa aw el ta a Isabel ki ta po chuan lo chuak ta che feng I thei lo top ti tur chuan mi pui fui ma ta che ti in wa aw ve boka ma se clean feng a chuan hun khoral nango tan zong to ni hi bo ro u an lo kap lo to pang che u ti in mi pui chu fui le ta zela an din mun lo om zia chu das tia chuan a hre chiang ta hle ani enge mo hleka mi pui chuan an ron bo thut mayang ti po sia mi pui zinga chuan mi thatak tak le rin om tak pon tama hun dang chu ni se das tia po hi hre lo to pa pui du turan ni hlom ma se tu na tak hi chuan kolon howan huat na chuan an mi ta ti del to a thil dang an hre chang to lawani chu wang chuan an tan film khura tul le zwala ngoi te u thian te u tu ma in khai hlum don lo ti ka hrila che u de ye hi kolon ruk ru pol zinga telani ve lo marshal ka ni chung chuan mi pui kuta lung in tangi mo mi tu po rorel tuina chung thua ngai to hnuwa khai hlum tura ati chau lo chu pek ka tum lo de ye hi rorel tuina chung thua rel to ti ka she hek lo in tum lui tlat zong in ka na thleng nge yang in ka na lo om tur cho chanin redu em mi doi ze pakhat chuan keimin hua ta wangin ati ngam lo ti turin nang ni ho kha fui por che u ni hi a han ti le ta ma se feng a chuan a thu soi chu dot vekani ngai thadu su a lo ti le rama das ti a chuan in hnung lama bi ruwa a mel poron lan ngam hlek lo ani hi ama she phinang ni ho fui por tu che u chu lo zuk ni a thu soi o ya lo kal kho min ni lek hi a han tia atira chuan das tia chuan hlotling don hle na in shemana mi pui zinga lung fing deuh le ngai tuana nei zau deuh te chuan in kil toi tran to a engwang che a local khom nge an ni te po an ngai tua chiang ve tana an ril ruput dan chu feng a po chuan a hre thiam rang ve hle ni gambler ani wangin mishing mi zia ngun taka lo thlir thin ani boka das tia mi zia po chu hai bik hek lo chu wangin mi pui hnung lama chuan a tol phei zela bathlar hung na pala chuan a lon chawa o ring deuh main heta hi ko ome min mu thei ngei na tura hi ka dinge miswal kolon chu kan khai hlum ngei tura ni athural pui Texas mishing ho po hi ama rualin kan khai hlum ve ngal tura ni ti in a ron au chhuak le a fenga thil ti dana han mu chuan das ti chu thin rim hle maya fenga fin ver vek zia po chu chiang hle in a siani atan clean fenga vaka hlum ringot mai chu thil thiang lo le thei lo ani a chu das ti le fenga chuan an hre chiang ve ve a das ti te chuan puak ru kan chelek vai chuan mi pui chu engma ti lovin an om mai don boxi lo anin ka phot chuan das ti le ho ti chuan mi tam tak chuan ka phlum nge yang ma se mi pui chung zo zai chu an ka phlum seng don lawa an ni po chu an thi ve nge don sia chu lo renga hriat lem wangi mo hriat lo wangi mo chawa thil ti swal ti hrem nan ka hlum ngot chu dikin das ti chuan hre boxi lawani Isabel ki ta chuan zoi te hian Dusty so pa so a fuk thlenga tang son ol sam lutukin ka kap thla theyang alautia ma se Dusty a chuan nilovelon alauti thuaya kita chuan fenga chuka thlak top mai chu hnial na chete ma nei hau lawang ti Dusty a chuan a sha sham shayan keng ve emo keng lawe mo mi swalan ni phot chuan kita mita zong thitla kan ni veka a that tu ni po hnial hlek law ma se fenga chu waka hlum mai chuan mi pui chuan an ngai thiam don lawa in ka na po chuak to ni ngei don ti Dusty a chuan a hriani office bathlara ding te chuan in ral ring hle a Dusty an ti tura tia piang ti mai turin anin ring to a Roxy po chu de ye bula chuan ngoi ringin a ding ve a mi pui pung khom chu han en thina a be ya dong hle nge a de ye hian a chan chin tam jok chu Roxy hi lo shil to a mi swala ni lo zia po ani hi chuan a hre chiang em ani ma se ti thei eng ma nei big si lo fenga chu bathlar hung na pala chuan ala ding ta renga che fu hle na in hre to boka mi pui chuan a thuan ngai thla hle nia hria ta wangin kolon mi swal chu waman ro le
Texan ho hian dan che wan tum vai chuan an ni bo hi in that ngal don nia a han ti le a beng lama ve thung chuan ama chawin gilema chu do kan bula thua ko thlera mi pui thom chu hriat ve wangin engti ziange tia ena tum lai takin Canada lo lota tun ma ya khan grimu ta lo kala mi pui ngai danin dasti a hian jela kolon pakhata kolni ina soya kolon chulak chua khai hluman tumani ome aron tia gilema chu tho jok maya tun ma po in chu tianga mi pui so sang chu lo mu to thina mu malan nei lo zia po she to a dasti a chuan mi pui khai hlum tura kolon chu apek lo tur zia po she mai chu wangin atan thil pakhat chau ti theya om ta ti sha in po do tang chuan puak rukala chhuaka amua thun sok soka kene ta ne na chuan bengveng tu te han ko te atita a apu thu chu kene ta chuan hnial mai ril ruk zeta bengveng tuan lak bo chuan tu po in beng chu ol samlu tukin an rok mai don ani ti hriani ma se a han ngai to thui dewa dasti le than te chuan quiet down na hian dan mu mal om theina turin thei to pan chwa thin ti te tu na hian puyan ngai hle ti te an va pui lo chuan dasti te tan po nun na hial chan mai hlo om dan te han ngai to meu chuan gilema chu hnial chi ni ina hretalawa ti chuan bathlar hnung lama mi pathum bengveng tuan da te chu ko thlata a berketi ve thung chuan salon chung chu han en kwala in chunga chuan fenga ron tir tele de ya chan chin ron soi tu chau chun om to a nula so me mo velan om boka chung ho chuan de ya chan chin ron soi tu chu an lo kom hlim renga in chung thoma re deuta ka wangin ani po chu hoi chhuaka ko thlera thom chu han sia a chu enge ni ta a han tia nula pakhat chuan kolon ani ti ria chwa kha khai hluman tum ta ni chu alo tia chu pa chu tho thuta engtin a le lu tuklom ka vashil ati man chawa bar tang chuan pa pakhat hian puak ruk keng chungin I om na nga ya khan om reng ro aron ti ta a ma se ani chuan ka om hau lawang chung ho thil ti tum dik lo zia chu ka vashila nga yani ati lui ve tlata chu pa chuan engma vashilan ngai lo in ti hlimna an mamo ve ni alo ti le tlata chutian in belai chu kong kharbula Texas mi pathum loading ve te chuan an lo she ve veka anin mel kwala ko thlera chuan an chhuaka tolai lira thuan thian ti pani chuan vapana tolai lir hnunga chuan an sakor laka man hling bet boka Texas langwal pathum te zinga pakhat chu hmaya ser nge ngeya mai sera chu sakora lon kaya a thian ti po chu an ma ni sakor thewan lon kai ve thwaya mai sera chu han thlezawa an va in malam panin an tlan ta veka jel kot laya mi pui pung khom te po chuan mu le malan nei to lo hle ani ati ran rin ang te ngota kolon han khai hlum chu thil ol ai takani don lo tian she to a an lo rin dan kha chuan dasti te ho hian kolon chu an kutan lo hlan mai nan ring ani a tuna chuan kolon lak chwa chu har sat dan turan sheta thi sen chwa lo chuan ti chiani don lo ti alang chiang ta hle mai dasti te hlau om zia hai tur khoba rui chha le phubalak chak chu an zinga pakhat man om hek lo an tum lui phot chuan an zinga tam tak chu an thingei don ti pon hre theu bokani office chunga tangin dasti gilema kani puitur chewin ka hotinen kan lo thoke gilema chuan ron ti ve ta a dasti a chuan lo chuak ro u alo tia gilema le hote lo chuak lai chumi pui chuan ngoi rengin an lo ena gilema hote chuan lai phi ran ron keng thewa mi pui lam hoi zonga musepan phu wak mai chuan an twarna sa hle don ti chumi pui lam po chuan an hrethiam ngala fenga bok khan mi pui hnung lama tang chuan va bo ro u bo ngal ro u an kap lo to pang che u tu na wa ati man chawa mi pui lu chunga chuan apple ke hek to hi ron thlok pheya fenga mai tak mai chu wa denga fenga po chu ewo ora anung lama lek thlata a apple ron vom tu Texas langwal mai sera le thian te chuan fenga chuan vanui zuya mai sera sira chuan a thian pa Texas langwal mel thazet mai sakora chuang ve a chu chuan stone apple to nen itiwi om mange alo ti hlaka an phei kho ke ar tuya sakor khen na an wa chuan an sakor chuan na theu chuan han khenga mi pui lam panin chak takin an lim phei ta chiam maya
ตัวลายเลียจวนมารอนไรเซลบอกะมีปุยเหล่าปุงคมเตจวนอันลำปันสกอร์ตัวลายเลียเละสกอร์จุงจวงมีปลีเหล่าตลานตะเจียมไม่จวนมุอินสหิมนานทรงเชื่อว่าอันดัดตะจุ่มมายาเจลก็ตันเหล่าเทนเวเลสกอร์ตัวลายเลียจูดิ้งจดตาอาขัลตัวจวนชุดนสีระลายพิรจูเล็กชวกงาลาตัวลายเลียสีระสกอร์เหล่าตลานเวเท็กซัสมีปลีเตปอจวนอันจวนนสกอร์จวนตีดิงามีปุยลำหอยซองอินันินซาร์พาร์ตักงาลาไม่เสียจวนแคปเทนฟอกเดบิวตีเล่มินเอเบเลตีอินดัสเตียจูหันอาวาจุดาจงรัสติวิลิสจูริงเฟฮิอันหันเค้กพอตาอาหุ่นตะกินรอนเทงันิฮิสตอนอารอนติตามีปุยจวนจงเฮาเจ็ดลาจูนเหล่าที่เรงาอันถมโปได้สดเล่บกาเหล่าเทียงทาร์จูตูติงเงียนนี่เชเหล่าจูอันจิงะจวนนั้นตำวักเหล่าเงไม่เสียจูเวชในตัวดอกเลรอยเลรัสเตียเตปูสโตนฮาร์ดจูเนียตัวลายเลียร์ขัลตัวลายเลียร์ชงและทรูจูจาวิลิกานีสโตนฮาร์ดบุลมีจูอันฟอร์แมนเวกิลเฮริสนานีอาเฮริสนาจุดหลังวาลสร้างตักกุมสมทุมมีเวลฮีนีอาดินหลังวาลสำเส้นทางไหมเมลทะเดวไหมจูจอห์นนี่เรย์บอลตานีอามาฮิเวชเฮาจวนสกาวตาตานันรินปุยเบรานีอาอันเปียเลอปตอยเตสัชตักจูSilent Charge เมียนันติจูนิเลอาตินตัวลายเลียระละทรูประคัดจอกจูปะวันตลางตักงุยเมลเซตงุยมุลกีวันไม่เฮียนีอาอามิงจูพีสฟูลกันนันนี่อันไว้ไม่จวนเมียลมาละมาจังเหล่าช้ำตัวระเงินจีหุบหัวอมตอกตักเวกันนี่มีปุยจวนจามจันตาเตียเชียตะวางินดัสเตียจวนปุงคอมเฮาลำจูหอยเลอาอันนี้จวนเดียจุทารุมเตลเหล่าจวนอันละชวักเทยดอนเหล่าเตียนเชจียงตัวทารุมันทอสีจวนอามาจงไอคันดัสเตียติจวนทะจอกเฟตัวดอนเตียนเชบกันนี่สโตนฮาร์ดจวนเองที่ลมดันเจียฮีตีอินดัสเตียจูหันโจตานุงละมาจังอินแฟงบอกจูตัวถามังโกลอนประคัดอาหุมลุยตละตนีค่ะมิสวาลักชัวกันดูไม่จาวนี่ตีอินรอนเอาชัวกาสโตนฮาร์ดเลเฮาติจูอามินเทยเหล่าจวนอาตานเบย์ใส่นัดเล่มละอมินแฟงจวนริงอันนี้เดย์จูโกโลนงานง่ายที่อาเซียตะวางินสโตนฮาร์ดจวนตุนเงเดย์ฮิโกโลนันนี่เอตีอาหันตียมีปุยซิงเทรนขัดโปจวนจูโซนจวนเหล่าช่างเทบีก็จ้องเหล่าเงียมาเซมายนร์ประคัดจวนเฟงเฮียนโกโลนันนี่ตีเมียวลอมเกยเพจวนเดย์ฮิมิชัตตะกันนี้อินกษยาตัวน่ะเล็กเพยจวนรกซีเนี่ยนั้นถกดูนโตเละงาละอาลาวตียมีปุยข้อสัญญาโปดังลำสดเล่อันจิงประคัดจวนแฟงเดียจันจินรอนเชตูฮิคอยางเงียอมแรงอรอนติตาแฟงจวนอาตานหุนเร็มจางชัตตะกินฮองโดนินาเชเลตาเดียจุโกโลนันนิงไอตียสอยฟิอาเทพอดจวนสโตนฮาร์ตเลเฮาเตปอินขายลุมเวไม่อันดูเงยโดนินาริงาติจวนพอร์เดอไม่อินเกยมันกับว่าชวายยังไงอาหันตียมาเสียกัลมาอินดัสเตียจวนอีอมนางายาคันอมเร่งรอแฟงตุมลุยเหล่าสามรออีตุมลุยจวนกะกาพลุมเงยโดนเซเนียมีดังวกัลโซรอเซอาลาวตียสโตนฮาร์ดโจสกอร์จังอินาชุกาเจลบัตลาราลอนชาวาอาหูติจวหันมิดไม่พอตาดัสเตียเนนาจวนกับเต้นสลุนชูงะโซนมีประคดินเดียขายลุมฮีเรมาติลาวเวเลอินกษยาอาหันตียดัสเตียจวนเกยปอินกระเรมติบีเคลเนมอาลาวติทวายาสโตนฮาร์ดจันจินปอฮิดัสเตียจวนอาลาวเชเวฟาวตอชินซิวิลวาร์ไลคันเรเบลเฮาซิงะกับเต้นนันิเวทาวาอาไมเซอร์ปอฮิยูเนียนลำสิไปประคดินงูนามาอาสานานิเงียมาเซมีดังซาดเละเทยตัวจวนดำตบีเคลลาวามีปุยจวนเบอร์กติสลุนลำเลียร์จวนเคลียร์ตัวสลุนกงคาร์จูรอนอินฮองอันมีติร์ไมนารประคัดจวนมีประคัดฮีรอนชมชวากาอันปนิจวนเจลลำปนินันเหล่ากัลโดนตาจุดที่ไล่จวนสลุนเสียเละละมามิชิงลิมเหล่าลังจูดัสเตียจวนฟังมัวบอกรู้ที่เอาจงอินปวกรุกพอยอามิดปวกงาลาสลุนจังเหล่าชวกติจวนบอกงาลทบอันลุจงโซนะสิไลมูจัววิ่งทวักจ้าวดัสเตียนมิชิงลิมทาฟังมัวค่ะแฟงเหล่านี้เลยกะเฟงปอจวนดัสเตียนรอนกะรัวเจอินอปวกรุกมิดปวกเวมานาอตุเมโรลาตานี
sahim na zonga feng atlan chiat tum lai chu kita na ron mu mana fengan lo ka tum lai chuan borwa ka lo de phei zok hi mu mana akut bora puak ruk hom lai chu kita chem te chuan ron fu a chuti lai vek chuan puak rukin kita chuan feng chu ron kap zui le a feng chu tluta ni de ye chanchin she tu pa po kha aron tho thwaya jel lampanin atlan phei ta chiama jel bathara chuan atlan lon ngala ma se salun atang chuan an ron kap zui ta bik lo das tia chuan nang ma vek hi kan boy na bul chui ni de ye hi kolon ruk ro hoji nga telve em ni a alo tia chu pa chuan a telve ti thu ka soi reng reng hleinem kolon chu ni ve nge ya keipo hi James tia ko chu kania ma se Dingus James le Frank James tenen u naw kan ni chuang hleinem a han ti zeta mi puila ma hoya anni ho chu musit ti shat zet han de ye hi kolon chu ni nge ya anau pan lai po in bronco bula om ve thin ma se ruk ro ho zi nga chuan englai mai na tel ve ngai lo an zi nga tel ve du lo wangin bronco nge po in voi tamma vo thin ani awak na serte po ataksa a hian ala tamang chu chuti chung chuan de ye hian ruk ro ho chu azom du ta chuang lawani atita a das tia chuan ithil sha chu kim chang takin han soi vekte alo tia chuti lai chuan Isabel kita chu bathlar atangin twala ya chuan azwang chhuaka salun ko ta chemte chu wa chhar tumina kal pheya kita chu la nau pang hle ma se mi pui chuan kongan lo kian rang hle ni de ye chanchin soi tu bok chuan ka thil sha chu ka hril lu tu kang cheu su ho rama de ye nen hian kanin mu a chuti lai chuan army scout ani nge red indian hawin Fort John hwal lai po khan de ye hi kul po na rukin awa chhuaka indian pangala in an zuita a tu te ruang po anu loka ka vamule nge ani pakhat chuan de ye hi thalina loka fu ta hlawa chuti chung chuan de ye chu kal zela Carrington avatlenga Fort John chan chuak tu ti zinga chuan keipo ka tel ve a min lo hliam ta hlawa wangin damdoi ina min da ta a ta chuan de ye nen hian kanin chhar chuak ta a ta chuan de ye hnungzang ser te po chu ka mu ve ta ni anau pan line bronco kolo na te hovin an chuan na to lai li ran lo roka ama le nu chau nung da binan chhuaka bronco chuan de ye hi a ho te zinga tel tir ve tum ngara ma se de ye hian a du tlat si lawa bronco chuan de ye nu chu aka plum ta ni atita a chu thuan hriat meu chuan mi pui pung khom ho chuan hre oman ti hle to a mo phur tu zongin anin mel kwal rai to nge a roxy chuan de ye bana chuan a vawana chutiang mi chu nia khai hlumin lo tum chu a han ti zuya mi pui zinga tang chuan minor pakhat lo chhuaka leilam en reng chungin jail chu ron nai zela adar han chin aka de ye chu han en chawa soitur po ka shemang lo ka ti ma se kan thil ti dan hi heta local khom zong te hian za thlak kan tia imi ngai dam control tak mewani aron tia das tia chuan tum lui tlat ula zong za thlak ti turin tlem sot nge yang le alo tia kita lo kir le ta boka das tia chuan tiru hi kalang u atita a roxy chuan khoya ngin kaldon alo tia a zo lai mek chuan a chan na tur chu shemaya das tia chuan berketi saluna berketi hian ti lo tur ati tamlu ta devin ka shani alo tia chuti lai chuan nu pakhat hi lo tlan chiama das tia te bul chu lo thlenga gilema nu pu ya lo nia a mai te chu dang veka das tia bana chuan ron vanin Captain Fogg a han tia thoka han la le te tia Captain Fogg kolon ruk ro hawan chele ta atia das tia chuan khoya mo kapi alo ti thwaya chu nu chuan benglam panan kal lai ka muwa ka lo tlan thwaya ni atita chuta zong de ya khai hlum tura mi puilo pun khom na chan de po das tia chuan a hrethiam ta veka ti chuan stone nang lei ho te po ka de beauty ni vek ikal nga lang u atita stone har da le ho te chuan an sakor te chuan hnut chia a das tia chuan zui ta ngala mi pui po chuan thin rim in ro sa chungin an zui ve ta a chung ho chu das tia chuan khap po tum har sa du lo thil so ta ni lo ba ka hunan nga to lo tia hre chiang ani
mi pui zimur mur kara chuan Roxy chuan de chau chu lo NB ka de chuan Dusty ate chu zui ve lovin Johnny Raybol da sakora zuang ka ya bank omna lama potlan lovin khwa tang chuan chak zetin atlan chuak ta chiama nulati atana moi lo khopia la sangin amal puya tilang ti reng ma se Roxy chuan a poisa to lo peaceful gana sakora chuan alon kai loka de yatlan na lampanin sakor chu tlan tir ve ta chiam maya de chuan Roxy chu phatsan tumin khwa tang chuan atlan chiani phot chuan ama Roxy ba ka midang ti chu abum vek ti na ni dona chu ti lo ni vai zongin Roxy chuan ka hlum mia atum ve tlatani bung som pani na beng ko ta sakura changa ho te chuk thalai chu bronco colon chuan en ringa afa pa ti le midang pali roi te chu beng rok tur ti big ten ni a ama bronco chu pon lo om tur ti ani thung khomor le lama mi pui auri te chun la she thei zela bronco chu han buk ngata afa pa ti pathum le midang pali chu puak ruk phoi sa in beng ka chuan an lut ta bronco ro chu bang nge ngi na dinga ral khata thom chungun taka ngai thlak lai chuan mi pui beng chengri chu re duka puak ruk ri sheta a ngai that lo riau na nei kum tam tak ruk rupol ho tu ni to wang te po ni ang ata na thil thalo lo thleng tur riat lok theina mak taka nei tlatani ni chin lo kanu pakhat gilema ina tang lo chwa ka mu ti kha han hre chwa ka amaron mu nu in khanu kha kal bole tamai boxia khanu kha na ma le ho ti chwaron mu chiang hle ni ina ngai no ta a swal hle ma se bronco chumi a ni leng ani big lawa law officer wal han ne thei turan ni lo zia chu a hre chiang ve hle ani tin khanu kha na ma hi lo hria chian vai chuan tuna hian tran pui tu wa som mek poni thei ti chu a hre thiam mai boka beng lam chu ngak lel takina han thlir le a beng chunga chuan a ho ti chuan ip chunga poisan huli lut vel mek ni ina han ring thlaroka reilo te a ho ti chuan lo chwa kanga khwa tang chuan him takin an tlan chuak to mai don ani ti te ngai twa chuan a hlim ril ro hle a chu tianga in ngai twa lai chuan thom dang lam deuh tak hi hreta a ko thler le lam chu va en phei thwaya tuma phei chu va mulem lo na a mi enge mozat hi bank lam pan chuan an lo kalani ti an thom atang chuan a hre theya chu ta zong engtia ti tur nge tia in ngai twa nan bronco colon chuan second chan ve chawa mangta ni du thlan thei pani chia neya pakhat jok chu beng chunga mi te chu hlau oma lo thleng tia va hrilani a apani na chu a ho te po ngai sak to lo watlan chiat ngal mai chu ni du athlang rang zet mai khwa an lo lu lai khan midang te nen chuan sakura lo kal ve kan ni a beng ko ta chuan a sakor po wa thlung ve nge nge a chu wang tak chuan a ho te po in ama bronco chu sakor lo veng turin an hnut chia ngamani a mi an lo kal hlau po a beng chunga mi te hriat tir ngal vat turin bronco chu po na lo omani chawa ma se midang te hriat lawin khopona bronco chuan sakora lo da lok tlat peka chu chu fa te ho nge po chuan an hre hau lo bronco fa te ladam chun chu athi to te ai chuan fingwar lo tak vekan ni to a chu wangin bronco po hian tun ma angina fa te ho chu ngai sak meu lo midang te nen chuan ang khat vekina en to a atan chuan man ra ang chawan ni anni ho phat san tura khwa chwa san don lai po chuan bronco chuan ril ru she omna chete ma nei lo kothlera kalyam don che pina han hoilet zawa beng lampana Texas langwal ho kal po chu wa muman ta nge nge a beng ka tang chuan great colon na chu lo chuak masabera a han hoi vela a ipteken lai chu thlau loka puak ru ka chu ta ngala midang te po chuan great ta chun ron zui ve a ma chen lampana local ti chuan va mu chuan an ding chota an hoi vel ta ruaya chuta tak chuan kenita huai sen zia lo lang ve ta ni great colon ate beng chungan lo lu tir khan kenita le beng na thok mi pakhat chawan lo oma kenita chuan Dusty a thu soi kha la hrenga chu wangin ruk ro hovin puak rukan tin lai po chuan engma ti tum lawin lo om ve mai nge nge a ti chuan beng ka poisa om zong zong chu ruk ro ho chuan ip chunga an khung tir veka pon an chuak le ta a pona thom lo om ta chu hriat vele kenita chu va chuak thwaya thilom dan chu va mungal mai boka
แบ่งกองขาโจปดขาตะทั่วยาจุดยาขาตุมาเบยไลจูรูกรุปขัดจวนรอนหัวมานะมาเสียเอ็งมารอนติมันตะจวงเราเกเนตะจวนกองขาจุชุงละมันจังอินักลตักมีอะมายาติจวนรูกรุเฮาบีรูกนตัวเชลวันพีเลไลจูดัสเตียติจวนนันรอนนังจิงาบ้านพระรูตีอินดัสเตียจวนนรอนวาวตะบกาตินโปตินชมันลาวินเกรตจวนดัสเตียจูวกับงาลาดัสเตียโปจวนนรอนกับเลียดเวงาลาเกรตจุนุงจงอินัตลัวอาจารย์ติโจวเดลโรการูกรุดังติโปจวนอินเปกอายินอินกะจุนทังตะโจกาติจวนดัสเตียเฮาติเลรูกรุเฮาจวนอินกับตะเจียมารูกรุเฮาจวนสกุรัตลานเชียตุมินอันสกุรัตลุนนลำจวนปนาลานไปอินดัสเตียติลำหยินปวกรุกจวนเม็ดปวกแรงบกาบรองโกโกโลนาฟปาประคัดจูดลุเลตาดัสเตียติลำไมนาร์ประคัดปอดลุบกาบรองโกฟปาละดำชุนจวนสกุรัตลุนนมุนวัดเล็งมันรามาสกุรัลอนกายตุมไลจวนรอนกับฟูลาวาอันนี้ปอจูดลุเวตารูกรุประคัดจวนอิบขายจูดลาวาอลัมรอนปนักกิตะเหลาตลานจูเหลากาปากิตาจุตัวลายสกุลทุนนบันคำเพย์หวายาจวงโลตาจวนไปอินปวกรกจุวยนีหันเม็ดปวกาอามารอนกับตูจูเล็ดตบมายารูกรุปทุมเตจวนสกุรันจวงกายาควาจังจวนเทโตปัจกินันสกุลจวนตลานสวาตีร์ตาประคัดเพย์จวนเลียมนาเฟียตัวเงียอันทิลตีตุมจวนโหลชำเจียงเล่นี่ตั้มตะกินันทีพาปอยสาประคัดมันตลานสวาปุยเทตบกสีเราอันลุงจูออยเหล่านาสมัยดัสเตียจวนอันมีกาดลูกเตจูวาเอ็นดิกทวายาอากุดเวลามินเกรดกอลอนาจูวาไทยเลตาอันนี้จูเหล่าที่เดียร์ตัวที่ไงตัวปอนิเรงดัสเตียคันเหลี่ยมตุมริงอตินักาบเทยตัวบีกเหล่านี้มากระโปจวนมีดังเตจูรอนเอ็นกวาลเวียดัสเตียเนนาจวนอันที่เวกตัวนี้ฮีมาเซบรองโกโกลอนาเตลเวมีอาเลวอารอนเตียดัสเตียจวนอามาเบรจูสินมาเลกดูจูอาลาวติทวายาอิซาเบลกิตาจวนงอยเตดัสตีกดเคลียร์เละละมันมีประคัดกัลยามตัวกับหมูค่ะอามานิดละตินกษยาบรองโกอันนี้ไงกระริงอารอนติตาดัสตีจวนรัสตีตาฮิอันเลวอมรอมาร์กลอนดอกติรูเลอาหันตียมาช่วยตั้งงาลาดัสตีจวนบรองโกวับหมูเลงาลไม่จวยอินเบย์ใส่เจ้าเรากิตาจูทินอร์นาสมัยกดเคลียร์เละละมากัลยามตัวระวังหมูไลคันบรองโกโกโลนานีเตียใช่ไหมเทเราขับปยติเละจูวังจวนหมูเละเงียตุมโรเละเนี่ยบรองโกจุมันหมดตะกินกดเคลียร์ราตลานเพย์เซล่ะสิไลเรียนเชียตะวางินกดเคลียร์ราจวนเมียนตำโซดเละเละงาละมาเซตู้มาอินบรองโกจวนเราไงสักเราเล่าติจวนอสกอร์ดานมุนจุตู้มาติบ่อยเราวินาเทงเทยตาจุติไลจวนมีปุยินขายลุมันตุมป้าคาหันไงตัวชวากาจูป้าจุกอลอนันยวางินขายลุมันตุมตีอันซอยปอชยานีมาเซอาฟาเตจวบบุลานอมเวกเสียวางินอันจีงมีจวนิลาวโตเปหาลาวติไมคานีอาหันไงตัวเจียงเดวามานันุปคตกาลุมคาหันเรชวากาอาฟาปาโปคาไงตัวชวากตาอันจีงาเตลเวดูลาววางาเดยตนโกโลนาอสอยสักเชบคาหันไงตัวชวากตาเดยตนจวนเองติกเนียเอโมจวนกะละทัดเงยโดนเจนีตีอินาวาวนีค่ะจงเตหันไงตัวชวจวนโกโลนาจัวจามตะเลมายามาเซมีปุยินขายลุมันตุมขจัวเดยตนจงอันนี้เทละวังอันนี้ขจัวนาปันไลคานาชุลุมต่อเสียเดยตนนัวถานูอินเดยตนจุปวากรุกินาชุดโลวอากาลสันตาคานีจูวังอินเดยตนขจุดามินาชวากเฮาละวังตีเตจัวหันริงทะเลอาลาวทีเราเล่าสีจวนเตจัวหันติเลนโนอามุลทีเตจุดิงสุงสุงเฮียนเชียอาจามเลจวาลาเดยตัวนามีเซียขังุนโจกินหันไงตัวเลนาวปังเตียลนีนาดังลำนัตกันในติคาเชียตูน่าเฮียนอามาจุสอยสักเวตุมินอรอนจุยปอนิไม่เทียสินสกอร์นักมุนวัดเห็นลายจวนสิไลรีโปจูเรฟิลตัวเท็กซัสหลังวาลเตโปจวนอาหูติจิงาเตลเวลาวเตียนชิดสวกทวายังติบรองโกจวนเชียอามันโมริลรุเลตัวนี้อาสกอร์ทุนนาช่วยเพลลายจวนอันนุงละมาจังอิตลันเชโดนิมนีกปาตีรีเฮเชตาบรองโกจูเลหอยจก
apia lo ka in kil sir atang chuan tlangwal pakhat hian a ron pana chu tlangwal chuan akut ding lamina lukhum chu han kwai da ka akut veilami ro chu apuak rukom bula thlak thla a akal zong po chuan aban chu then po then thui tir du lo hle maya bronco chuan tlangwal chu ngun deuh mai hian lo en renga sakor thlun na hrui chu thla a tlangwal lam hoi zong chuan han in hera nel om fashan hian han nui sunga chumi tuma nui ang chia chuan mana po sheriff klei rol zet mai lo nui to nge nge a chu sheriff chuan bronco chu lo nel swal ta hiala bronco na kalsan nu po in sheriff chu chhuat la ya na tuari na vial ta nge nge ni onem fashan hian tungei ni chu le tlangwal a han tia tlangwal chuan dei to na kha kani min la sha em a han tia dei ton ti ria han shat meu chuan bronco chu phuzoka a mu tira tang khan dei to na ani chu lo ring sa ngal thawa ma se ani ngei tia han she chiang chu azam ta tak zet ani kala shia che sin ma se kanin mu lo na rei ta dewani ka berei mandon lo che apoi ka tingot mai ka man mo tak zet ani keini ang tan chuan man mo tul thin zia i sha thiamin ka ringa a han tile a de ya chuan ka sha thiam lutuk ma ma ni khoya mai kal don to lo di chin lokal silai ri de kha i lo she ve che kanga i fa ti an ka hlum na silai ri ani nge yang ti ro a han tia bronco chuan i thu soi om zia chu ka sha thiam hau lo mai ka ti pa in akut veilam chuan a sakor zin chu han wana de ya chuan i sha thiam lutukang i hote bank ai nu chia ni lom ni tuna hi chuan an thi vek to nge yang chu nang hi adam chun chu ini to mai in ka ring atile ta a bronco po chuan ni e ke hi dam chun chu kani to nge yang chu wangin min ria chwa ma nge yatlan bo ka du ni ati ve ta a de ya chuan voi tam tak thi sen chhuak hia la lo vo thin tu bronco chu amita taka han ena ka soi to ang khan khoya mai kal don lo ati le nga ta bronco chuan rebel ho ku ta so chuan min pe du do nem ni boy a han tia a o te po chu dang lam tran hle to a min khai hlum chu i rem ti do nem ni ipa hi khai hlum tir du ka ring thei lawani a han ti le a de ya chuan ga pai ni lo an khai hlum bok hek lawang che a lo ti mai sia bronco chuan khongai na mel mu be sei tak chungin de ya chu han ena min khai hlum nge nge yang rebel ho kho sa zia poisha chiang ve hle ni lom ni ati le zela ma se khongai ne kin de ya chuan a hotul tul zoka rebel ho chu ka she chiang ngot takasin Alvin Travis po kha rebel bokani kha thi tura min nu chha nu khan Alvin Travis rebel chuan miron chara min chan chhuaka atia akut bor chu puak ruk bula han phara bronco ne na chuan khaile in ring ro le ti na chauta bronco chuan de yu chau na chu chan let ve ngal mai han tum zeta ma se de yu chungun zokin han ena adin da na tangte a mel om da na tangte le amit menga tangte chuan ama a zam na thempo mu tur om hau si lawa bronco chu zam ta a de yu chu phoi khal theina in ring mol lawani nang ne na in ti bai hi ka du la ve boy putar kani to a katha ti po thum zau to a ka phoi khal man don lo cheti ka she chiang ani ati tangot maya bronco chuan a kut veilamina kong ren chumuang chang ina phela apuang ruk pai na chu kong ren chop chuan a thlau thlata a chutia ti lai ti chuan de ya chuan mit la lek lawina lo en renga puang ruk po pai ve si lo chu atan han ka lui chiani don lo ti a sha a aka phau lawang ti bronco po chuan ring ngam thlata chu wanga apuak ruk po pai ta chu ni renga apuak ruk kom lawan reng chungin de ya chuan kanu po khan i khongai na eng ma dong bik lo chu wangin puak ruk po nei lo ma la ka that thau thau don che di ka tha ang chia khan a han ti le a chu thu han ria chuan bronco chu in sum zo lo thela di ka khai tha lo ni mo eng wangin ngei tha vin deuh tak hian ati ve ta a de ya chuan mi tha le rin om nung lama tanga ka hluma tuma wangin di ka kha ka kap hlum mai ani mar ka khan bar ta kha fer takina ngama nang ni kol hon ho reng reng hi chu mi in ring lo lai nung lama tanga ka ching vekin ni lom ni musit deuh mai na ti ta a bronco chu le in sum sham shama
i unaw pa nge po i that du ni mo a han tia de ya chuan thei ni se chu ka that non le du thawang Texas langwal te so an dik zia ka hre chianga ka chungan thil ti dana po soi sel tur ka hrelo khovela hian mi thale rin oman la om ve thei ani ti an ni ho son min hria chwa ti rani ka hun tha zong zong si hal le ching nya te pel na na ka man zo wangin ran nung dangan om ve theiang ti ngai na po ka hre to lo nge nge ya ma se das ti ati hian ka ngai dan dik lo zia min hria chwa tir ta ni barta aka hluma wang khan marka kha ka hlum tumin ron bei vela ka ti te reng nen itum ngam ta si lawa idan hlui chui la thla ta chuang lawani hi I hotele I faten I ti du lo engki man ti lain nangin hun ral muang atangini lo thlira vo ina ngei po hian I thil ti dan chu ila thlak ta chuang lawani hi kalo ring dik hle ani mani sahim na zongin I fate chu I phat san ngei ka ringa chu wangin I sakor thlun na mun ka ron zong ta thuaya ka mu vele ramdanga kal to lawin kalo ngak ta ngat che ni hi ati ta phiar phiara Bronco chuan mel pa nga ya la pureng thawa de ya chu tha ngot lo chuan atan kong danga om to lo tia hre chiang ta hle bokani engpo ni se de ya hi chu tha tum rel ro thau thawa ala dam ve chung chuan Bronco tan ral muan tak tak la ya om thei don tlat lo ti chuan min thai tum tak tak em ni boy a han ti le a de ya chuan tume ka hlum lo che po in kut longin ka ti hlum reng don che ni alo ti mai sia Bronco chuan chuti chutle min ka han tong trai ange atita de ya chuan mak ti zetin nang hi tong trai ang mo atia Bronco chuan kadam lai hun te chu thil swal ti nan kalo mangral to a ka thi don dar kara tal hi chuan pathian hne na thlamwan na dil ka du ni a han tia de ya chu han ngoi wanga thi don tian in riat meu chuan mi swal ber te po in swalan sima anin chir thin ani ti te po lo hre ve to a alo ring ve ngai chuang lem lawa tuna lek phei chuan rin har sa ti le zwalani Bronco mi zia hi lo hre chiang to khopa atum dan te po lo swang to lok vek to boka tuna po hian tlan chwa theina konga zonga ni nge ya ring tlatani dastia te chumi thapa nga yan ni a miswal ril ruput dan pon hre thiam phak tok lawang mani fatingei potlat siat sandu na ril ru nei thei mi hring hi an om thei nga yang ti ngai na pon hre ve lek lawang de ye po hian Bronco hi alo hriat chian to awangin a fatingei po atlan siat sandu ang ti alo hre thei chawani a Bronco chuan tong trai tur ni om takina lukhum chu akut veilamina phoka a om zona han kenga akut dinglam chu lukhum chunga chuan zoi muangina han zen lot ta de ya chuan Bronco mi zia chu a hrea ti swal lian takala nei ta fo mai dastiana deputy te hne na thusoi email makut king ni chu englai po ini mureng thei turani I mu thei lo tura akuta da bo phal ngai su ti kha de ya chuan a zom talawani Bronco chuan alu khum chung lama chuan puak rukte chia thuk ro a chu tun ma po in mitam tak tha na na lo mang to thina tun tuma po hian de ya hi tha na na mang le ngei don ni inalang Bronco chu han in mam opa van lama han ena tong trai ni om takina mai mit ching dwara chutia ti pa chuan akut ding lamina lukhum chunga puak ruk thu rok chu akoma han van ta a Bronco chu tong trai ni nge ya sha ta wangin de ya po chu lo in thla dul ve hreta a in thla dul ta ni ya shat vele Bronco chuan puak ruk chu phoi zoka de ya chu kap ta thut maya adara silai mu chuan ron de na wangin de ya chu pai dora sakor hung na pal chu wadenga atluta Bronco chuan de ya chu musit le deu so deu mai hian han ena kanau fingi in ti ve hle mo kha ifelini lo fing fam kim zet mai mana kati dai to tur kha tuna hian kati don ta ni ka plum don se ti hriaim a han tia de ya chuan theile theilawin akut veilam chuan puak ruk chu phoya han tum ram rama du se chuan Bronco chuan ka plum ngal mai thei he ni a ma se nuwa mati e mawangin de ya chu ala ka plum phal mai ri lo muang changin puak ruk chu han lek chhuaka de ya chaldar tak mai chu han tina
zoin akut zung chalina puang ruk me perna cho han kwaya chuti lai tak chuan nung lama tangin rifle la ria bronco cho eu ora apuang ruk po cho mit puak ve bok na a atum cho fu talawani ti chuan bronco chumuang changin atluta ruaya Roxy chuan rifle ken lai peaceful gana sakor zina tanga phoi chwa chu pai loka de yalam pan chuan atlan phei ta ngala de yang ngonga chuan avakwa de bronco na kap tur chakha engma tilawa en ngot chu ka theilawani ka a hantia de ya chuan Roxy dara chuan akut na lo lamin lo chula a han chet zong chuan a hliam chu Roxy chuan muta tun ma chuan hliam na tak tak po Roxy chuan lo en kol ve fo to thin ma se tu na chuan namang ang cheta de engtin ngei om anaviawem de kama asoi zo ma le de yan chan ma chuan an lampan ron tlan thoman reta a das di chu lo masabera ruang chu han ena bronco kolo na chu ni mo aron tia de ya chuan ani ti lo shila das ti bok chuan dok de ya hi en kol ngalang che Miss Roxy heta hian engtin ngei nin mu khom thei chu le ati zuya Roxy chuan thilom dan chu hril zunga chuti lai chuan midang po chun lo thleng ve ta zela Roxy chuan wet house sakora lak ve ngot kha han hre chwaka anei tu chu lom vak lawang ti ringa dok le roi chuan de hliam chu en no in heta hi chuan engma ka ti thei lawang sakorin jela phur phei la tha zo kang a han tia Roxy chuan heta hi sakor pahni chu oma kolona nan ka ho sak tangota alo ti thwaya Stoneheart anen chuan reilau te an han in ena sakor chu vakai ta a peaceful gana chuan wai ka rifle ka ti bauta ni himole a han tia chuta zong Roxy chuan ngai dam dil kher ngai ati tabik lo a che ema ka pai tamai ani kha enga nge silai mantlak dewi nei velo a han tia peaceful gana chuan noi chungin keini ang minun nem lutuk hi chuan silai kan mamo tamlo emani alo ti vea dok le roi chuan de chu sakora hlanga ankal masata a dastia chuan stone I hote pani nut chiala ruang hi lo ompui ro se mark lon jelai vakal le te ang u ti tura ome a hantia stone har chuan dastia chu han ena hria thiam har sa ka ti hle mai isoi to angkhan ruk ro ho hi kho chunga hian an bi runge in karinga an tan bi ruk chu thil har sawa kani don lo amai ro chu an sakor te hi khoya ngen thu ro kang sakor som aya tam thuk ru tur chuan muna du zaw hle om sia a han tia chu zo na chu das tia chuan a chang thei bik lo sakor da na in te po ava en vek to a ma che ruk ru ho chuan an lo da box si lawa an ma ni han zo tur lan om to si lo aladam chun pani te la kha mu phak lawa an tlan bo dai to box si chu mi te pani wa tur chuan man to lovina in she box sia jelan da thlen vele das tia chuan in siam ro berketi le hote nen ti tur kan neye atita apuak rukmu te chu thun khat ngala midang po chuan an silai theu chuan buai pui ve ta ngala anin siam lai chuan Bollinger te no pale Hoffman te chuan ngoi ringin an lau ena dok le roi le Roxy te pon lo lut ve ta boka Roxy chuan lim deuh mai hian de ya chu tha chuak le thwai thei do ne aron tia dastia te lo in siam mu chuan khoyang in kal don a han ti le ria dastia chuan solai loka son alo ti maya Roxy chuan berketi saluna emni alo ti thwaya dastia chuan ni e berketi hi apong porlu deu ni in ka sha a zilanga yani ati thave tamaya jail kong khar chu ron in hong roka Frank Derringer a lon luta captain saluna vakalin tumem ni ti in ron zot chot maya dastia chuan engdanga chang lawin vakal lo se min ti dewem ni alo tia Bollinger chuan tilawe berketi polo in ral ring ve lesin kong khar zong zong a kal veka kong ka pui chia kha hon thei na dani atita a dastia chuan ti chuan a han ti ringota Derringer chuan berketi chuan ho som ni don la ya neya kong ka puya in valu vele an lo kap ngal mai don jewani atita an ngoi thapa Isabel ki ta chuan engwanga chu thu chu ron soi ngei ni
berkedit moya thokini lomni ti pa in deringer chu chiang se tin ron melta a ani chuan anena ka in hlo fa ve mai ani Audi connected rancha inin hlo fa angkhan adang lam na om chun chu berketi laka hian rin om turin bat eng ma ka nei velo mi thave tok tak ni in ka in ria a lomen te hi eng tiklai ma in ka do ngai heklo captain foka hian min ti that em awangin thil tha ti sak ve ka du ni alautia chuti lai chuan gile male thui hrai te chuan lo lut ve a dastia chu lom thon ron hril sap sap loma dastia chuan tukvera tangin berketi salon lam chu en phei deuh renga chet dan thaber tu rangai to neu newa kotlera mi kalvel te chu berketi le ho te chuan chiang takin an lo mu thei vek don tia she boka deringer salon pindan hnoi nung bera son tu tinge om a han ti le ria deringer chuan in chong chung nung lam sa chu zan in chuan an ti ruak veka pindan hnoi nung bera son berketi le ho te chuan tom khomani tin salon sir pindana son berketi nula roi ten om khom bok alautia dastia chuan chuti ani zongin bathlara tang son in chong lon lo tumila kan lon thei phot chuan an hriat lawin in chunga kan lut thei mai thei ani mark lon kan pathumin bathlara son valon lui tum te ang u atita a dok le roy chuan dasti deputy pali nei khan ka sha a min ban to ti po kala she boxi lawa alautia dastia chuan noi chungin ani le kan pangai ni vakalang u a han ti le a stone auri emo silai ri emo shat vele I hotine nin local ve theima yangem ati zuya stone heart chuan dokale rastia te hi ka hoti zinga mian ni ve a puyan ngai ngei om sia keini po kan lo in ral ring ve don lom ni alauti ve thwaya mrs bolingari po chuan dastia choron naya captain keipoi deputy te zinga pakhat kani ve a berkati chu keiman kawaman mayange aron tia dastia chuan vin deuh tak hian nilove an hmu rual che in an lo kap thlongal mayang che a han tia mrs bolingari chuan meichia chu min kap du lawang tin berkati chu chuti maya waman thei po ni ka ring chia lo ti lui fe angai nge yang a hoti chuan min hmu du viau ma na le alati ta fowa mrs bolingari thil tum chu dastia po chuan a hrethiam tamaya she hle ma se mrs bolingari chu vakal tir phot chuan berkati hoteril rola peng turin atangkai hle in ring boxia aman lo envel lai chuan ani le thian te chuan remchang thata kan nei thein ring boka ma se de ring gar chuan berkati chuan nula paruk pasari emovel lai ane sin alautia chu vele roxy chuan megi tirole alautia kal chwa ve tumin alo in pei at maya Hoffman ni po chuan a pasal chu han ena Hans inena thu ka lo tiam to a tun tum chu ka thu tiam kha bo chhiat min phal sak ro o ti na lo ngen ve a da chia po chu in ngai to boy hle maya Hoffman ni chuan tu ma ka swal to lawang ti na lo in tiam to a berkatia be maya hlau wanga chu thu chu Hoffman ni tiam tir kher ani le ngala ma se achunga das tia that zia te han ngai to chuan Hoffman ni thil tum chu hnial chi ni in a hretalawa Hoffman ni chuan dastia chowa pui thei ngei don in a ring boxia ikal ve hi karem tia I thil mi dil po chu ka phal saka che alauti ta a Hoffman ni chuan phor takin mrs bolingari le roxy te chu zui chhuak ta ngala berkati chu keima nge in ka vabi tumang atirel rorana bungsom pathum na dastia te po chon in pe ve ta boka jela tanga mei che pathum chhuak ta ti chon zui chhuak ve ngala an vai chuan berkati salon lam chon pan ta a salon chon hela nung lama rangin ngun fe hian an va ena salon chu hwal velin bangsang deuh mai hian an hunga a hung chunga lu na kong khar chon kal tlat boka tin hung chung valu to nu po in salon chunga chuan ala lu thei mai don lawani chung lama tanga kong kharan kal ve ka wangin dastia chuan a hote chu ti tur a han hril zung zunga mrs bolingari te chetla hi kan lo ngai chang ri anga anin pe vele kan che ve chau don nia tin an ni ho hi berkati ho te chuan an lo man mai theya photan manan tum thei bok chuwangin film khur hle ngai don ani mrs bolingar in chunga kan lo lut min mu vele nangni pathum chu in chhuak ngal vat don nia a han tia ani chuan
จุดที่ไม่ตัวเร็มนี่โดนเราติดูเจ้าปะฮอฟแมนนี่ปอจวนกลั่นชัวไม่จัวเฮอร์สเวียวังไม่เชื่อที่เฮียนอินสวาลันไปเรย์เราเล่โดนนี่ริงอันนี้ไม่เทมาเซละใช่ไหมยังแล้ววินเสงมันจุกันตุ้มพ่อตังะมาเซกันเทละวังตีกับริงเวียวเราตีเวียเกรนสตรีทจวนเราเทงะสลูนบัตลาร์ปอจวนลุจุงโซนไม่ยาเราตัวมาร์กจวนช่วยเจนหันไววิระบัตลาระจวนพี่โอนตัวเรียมจางหันเมลชาวะอาหมูต่างไม่เราวางินมิสซิสบอลิงเกอร์เราง่อยเรียลอกเดียหันเตียเจล่าปอจวนสโตนฮาร์ตเลมีดังจวนเราอินริงเวเลบกะทอมันเชียดเวเลเราตลานงานไม่เทตูรินอันเบงันชิชับบกะดัสเตียที่เขาอมนักกดเคลียร์จูเรเลต่อไหมเบียร์กิที่เขาที่เลดัสเตียเขาที่จูอันนินกับบ่อยไงโดนะมีสงอินันรินวางินกดเคลียร์ปอนเราชวกดูต่อแล้ววันนี้สลุนปุลเวลเราอมเวจูอารามวางโดนเราเตียนเชื่อเสียมากจวนช่วยเจนจัวกเกียหันบาตาอาจารย์ที่จัวหันเอ็นกวาเลเรียดัสเตียจัวริดเราเบรังเตียเชียมาเสียนิยมเดววางินบัตลาร์หงนะจัวหันวันพักโดนินะเชสีเราปิจวนบังเฮงินะหันดิงอากุดปนิจัวมาละมาสุยากิตเนนะจวนอินริงเอ็มลอนหันติสปะอินริงเอติปะอินกิตจวนไรฟิลจูดัสเตียเปียมากจัววันไหนตาอาเกดิงลำจูมากกุตาจวนหันลางกลางพ่อตาอาเกเวลำจวนเทโตปินหันอินเซฟกลางตามากระโปจวนกิตจูเทโตปินหันจอยกลางเวทุดบกะอิซาเบลกิตจูมากกุตาจวนหันดิงมาร์ออร์มายามากจวนกุดขัดินกิตเกเลลำจูวานาอากุดเลลามินกิตเกเลลำมาวานบกะติจวนจอยจอยอินกิตจูจอยกลางตาเรื่องเหล่าเดียกิตจวนบัตลาร์หงนับจูหันวันพัดมายาเอาไว้ชาวต่างอาลาบัตลาราหันจวนสวาเวเลกิตจวนเจมเตียพอยาอบุลเวลจุงุนเฟียนหันเอ็นกวาลเตียตัวมาหมูเราวางเละทอมปอชาตากเราวางินเจมเตียจูบัตลาร์หงนาทิ้งเพลาจวนวิดบูราดัสเตียช่วยเจนรอนวอมเฉาจูเรามานาช่วยมอร์เละลำจูหันลิงเบ็ดเซตาจอยเตียนหันไฟฟูกาจูเวลมาร์กจูช่วยจวนเราไว้เฉาเวทวายากิตจวนเราปุยามีดังปอจูมัลมาลินันเราไว้เฉาเวทเซลาเราเฉานุ่งเบอร์จวนกิตไรฟิลจูช่วยมอระจวนรอนลิงเบตาจูกิตจวนเรานุกเฉาวาอันนินไปฟิลตาเตียชาดเวลมาร์กจวนอันนวยไม่เชื่อที่จูอากุตินาจุกหุยามิสซิสบอลิงการิจวนที่รู้เลยเราที่เววัตามากจวนตุกเวรประคัดจูหันหงะอิซาเบลกิตจูลุดมาสตาอินชงจูทิมเลมาเซกิตจวนกินเละละมาคุมเราอมจูมุเทยมายาตินคุมาจวนอมเวเราดูรันอมติปอวังมุเทียคุมปวนจูหันเจียคุมมูจวนอบุลคอนวาร์จูหันชีเองตานุลเมลทราเฟ่ไม่เฮลานีสรวากมูนีวางินปวนนวายจวนลูดเละทวายเอาวักมายตุมเตียเมลาลังบการังเดียวมายินกิตจุคุมาจวนวจวงเพียนุลมวยจูวหุบสักจดมายคุมาจวนมีดังปะคตมูเวติปอเชจียงตะเลเนียอินช่วงจวนมีดังที่จวนเราลูดเวตากิตบกจวนนุลางุนตะกินเราง่ายจะเดอินนัวอยากควันบ่อยนะเองมดตะกอมเงยโดนะกันนุนเทียงลิมเราตะกีตารุกุนเข่งมันเวชามดูนเลียนตะกันในเสียที่คันง่อยเริงอินเรามุตองเจียวทอมินในไว้จวนกับเรากีร์เลงอิมายายันกับมิงกรอนเกรังอติตาอิซาเบลกิตทุสอยจุนุลาจวนรินเลนัเชเตปอในเราอามุดปุยปาเนนจวนที่ลมดันเชเวเวกเรามาเสียอินช่วงเราลุดติจุโลเมนันนีติอันเชียอามุดปุยปาจวนขวาพลังสารตักนุปุยฟนาวในดัวตัวนิบกะมีหมูลาวินปวนนวายจวนต้มตัดเรงดัสเดียจวนกงกับปุยจูวะฮงปินดันนวยโจกชุกนตัวบัตลาระจวนวัดชวากะมีดังจวนนั้นรอนจุยเวงาลานวยละมาจวนไม่เชจงรีเตปอันเชเวตันวาลากิตจูชวกนุ่งเบราจังอาชวดอนจวนเราหอยกีระนุลาจูอมิตรอนเสียคุมเจียมานุลบุลเรามูเวปอจูรอนดักชวกะกิตเนนาจวนกิฮิเองตินเงกอมเวดอนอรอนเตียกิตจวนอิเจชาทกขัดเลอินกษยาอิดูพัดจวนตีตัวอินเทงังเมียง
I du chia chu ka ring si lo ti pa in kong khar chu pot khara bathlara chuan a chuak ve ta a ber ke ti hote gunmen ho chu saluna chuan an thubial talla pakhate ro chu tuk ver bula dinga kothler lam chu hoi renga a thian te hne na chuan tu ma ka mu thei ri lo jail kot vel pore evek mai viwak tu ma pon omlo a han tia ber ke ti chu saluna chuan om ve lawin a office a oma thingrem chunga le kha om ho chu ti chhia da ril rok me ka ber ke ti hote paruk chu gunmen ho nen chuan saluna chuan an om khom veka chuti lai chuan salon lam hoi zonga mei che pathum local chuan va muta a mei chian nia wangin an lo eng to te chiam lo ma se Mrs Bolingari chuan salon kong khar chu ron honga in chunga chuan lo lut tamaya Mrs Bolingari sir le lama chuan Roxy le Hoffman te chuan ron ding boka chung mei che pathum te chu salon nula te chuan an lo mu in makan ti hle a an khwa chuan mei cha reng salon an lut ve ngai si lawa chutia makti takan lo en haulai chuan Mrs Bolingari chuan ber ke ti hi khoya nge om ti ina ron zot ta chot maya an tong ri chu office atangin ber ke ti chuan lo she phak veka saluna chuan lo lut ve ta a aman mo wangin a thingrem le office kong khar po chu a khar ta lo nge a mei chi pathum te chu ron muwa an thil tum chu ron she thiam ngal maya Hoffman ni chungun fe hian han ena phubalak na tur hun rem changa nei ta nia in sha da wangin alom ril ro hlea heta hi ka ome ti pa ina pan nai ngala Hoffman ni mazona tak chuan avadinga anin mel dun taran maya gunmen hote po chuan thilom dan tur chuan lo swang twa thiam ve ngal thwaya bathlar lo to lot noya chuan an phei ta thwaya tukver bulading po chu thian te bula chuan avading ve ta a an vai chuan berketi chetla chuan en ta thapa Maggie Bolingari chuan kamandon cheni berketi hna chuan han ti tol maya berketi chuan nang te lul hian min manang mo nang bong pui thau mo ringot hian enge ti thei nei alautia naute u pai chuak ro u ti in salon nula te chu han fui zuya nula pakhat chuan Roxy chu va bo ngala ma se ni chuan alo nek ngek maya nula chuat lu ngal dera nula dang te chuan an ron bo zuya an phek boy ta ngala anin chaudun boka berketi le Hoffman ni te pani chuan in tum fal ta chata berketi chuan Hoffman ni sama vamana a han phi ngek maya Hoffman ni chuan a boxing thiam zong a thei ngila mei se in swal dan pa nga in anin bakkai dun ta chiam mai ani chutia chhuat lai anula in swal ta chiam mai chu mu nom ti em in gunmen te chuan an lo thlira akha to kin an pi chu chet dan tur an lo ril reng boka hemi truman in swal chan chin hi a hnu kum tam tak thlengin mi ti tui berani ta nge ani salon chhuat zola chuan in swal an tam boka tu ber nge ti po she to chuang lawin mani bul na ya khoi pha ka piang khoi tumin anin phek noi ta chiam maya akha to kin an kor hak lai chu athler le kwar thina mei chekut le ke ringotin chhuat lai chu khat hi ani to bera mi pa te chuan mu no man ti tak mewani thil dang engma po she chang to lawin mei che in swal ringot chuan clear thup maya chuti lai chuan das ti ate chu gunmen ho lu chung zon bathlara chuan an lo chhuak ve to a film khur takin kailona chuan an ron chuk thlata a ma se gunmen ho chuan mei che in swal lir chuan ena wangin das ti te lo chuk thlai po chuan lo mu chang to lawa das ti chuan han ka ngal pop mai chu ril ruk dewa mei che ho chu ka pal lawa wangin ngari thazo kin a shele ta a das ti bulading in mark chuan mei che in swal lai chu ron clear ve a khati chuan ti ve su ikutum khamang jok ro tia Hoffman ni chu zuk awa chak zeka in sum har sa ti hle nge a Roxy chuan nula pakhat chu ngonga kwa tlata anin let thoka nula chu bo bet ta a ma sian hanin en chianga a bo be no chu Maggie ni ti sheta rang fashion in han in thla le ria an bula chuan midang te po chu mumal nei lo zet hian an lo in chai boy ve hle loma Roxy te pani chuan in then phoka Maggie chuan nula pani te chu an sama wa thama an lu len lu chu han in tau tir ngek maya an ni chuan zoi dun ngal nok mai boka
ti chuan mei che ho chu anin bei zui le ta nga la chu ti lai chuan Berketi le Hoffman chu an lo la in thlur bing renga Berketi chu lian deuh zawk boka a ke in Hoffman chu kher bet lata asama mana Hoffman ni lu chu chhuata tau tir tumin alo bei chiama Hoffman ni la chuan a ring chu ti khau lui tlata ma se Berketi chuan eng tin tin emo a tau tir ta thawa Hoffman ni chu chaw hle to maya alu te chu hai chum to maya ni har sa ti tak chungin Berketi chu nam tho tum chiama ani la chuan bo be tumin nam beta anin nam ton fat maya salun nula te chu palian tlu to a pani dang le Roxy te thian don chon la in chai ve mek renga Maggie chuan hun rem chang molawa salun nula pani te chu an lua in tau tir le tawak maya anni pani chu an thal don le ta reng maya Berketi chuan Hoffman ni chu la bo bet renga alu chu chhuata tau tir le vak mai tumina la bei zui zela ma se Maggie chu va muta a athowa Maggie chaw to takalo ding chu abeka thei to pina va chum ngek maya Maggie chu tluta a chuti lai chuan Hoffman ni chu lo thawa a khop mu te chu phe roi to a ma se kai lo na marka lo ding chu va mu a marka chuan zai zirin a kutum chuan borwa ka han nek ngek maya chuta zong marka soi tum chu Hoffman ni chuan hre thiam ta a chuti lai chuan Berketi chaw lu tuk to chu bar nge ngi na dinga chuti chung chuan Maggie tlu to nu chu chui zui la tum ta fawa Hoffman ni chuan Berketi chu va naya asama va po tum to lawin a boxing thiam na zong zong a mang ta zoka Berketi chu tol son zela Hoffman ni chuan a rem lai ya a khat to ka nek reng chungin a zui ve zel boka an pani chuan an chaw to boka an mai te chu thi nuang to a ato pa zong Berketi chu salon kong kharwani na ding ta hle a ama a tak Hoffman ni chu vading ve a muang chang in thoka han la te a a thei top tak mewana in Berketi khabe a tak mai chuan nek ta chor maya Berketi chuan kong khar chu hnung zong in a del honga twal chara chuan a vatluta a Hoffman ni chuan har sa ti tak chungin a vazui chhuaka Berketi taksa chu azuk thing thit khuma han nek le hi tuma ma se engma ti thei to lawin ani po chu thidang ve ta ngala bungsom pathum na chu toy hle mai tikha na top dera bungsom pali na chhar zom ngalang Dusty ale deputy te chuan mei che in swal chungoi rengin an thira Berketi gunmen roi te po chuan in swal chuan thlir ngun em awangin nunglam ron hoi tum pon omlawa Hoffman in Berketi po na zui chwa lai chuan Dusty chu han khek waka kailo na tangin chhuat la ya chuan a zuk zuang thlata ngala mark chuan a zui wata kita ero chu kailon sir le lama zuang liama gunmen te chu hnung lama tangin rifle in tin ngala gunmen ho chun lo hoi chhuaka Dusty ati pangan han mu chuan an puak ruk phoi tum lai kut te chuan thla zoi le thwaya Dusty lo soi to angkha ni a puak ruk chelek thang tak tak chuan engma ti lavadin mai hunan hretlata tun hi chu tianga din mai hun chu ni sia chung gunmen te chuan Dusty ati chuan hre chiang ve tlata an ni ai chuan tam zok ngot ma se an hne don chuang lo ti an hre miawani Dusty chuan in ban kha pharvat ro ti in a ron vau zui ta boka chuti lai chuan kong kapui tangin stone heart le ho te chuan ron lot ve ta a gunmen ho tan chuan chet ngai na om to lo Dusty chuan gunmen te chu malmalina han en chianga tu ma chu huat na nei shan pa lem lo in hlo fa ve mai bokan ni hloma wangin stone heart po chu han hoi vela chuat la ya nula lo tlu phung mai mu chuan khai mu no min lo siam ani mo Dusty heng gunmen te hi engtia ti tur nge a han tia Dusty chuan an sakor thlon na hmuna hruai ula khwa hi chwa san ngal ro se alo tia chuta Mark Mrs. Bolingari le Berketi te kha han hruai lo te le Rusty nang khwa hi fangla engki ma fel vekem ti ve en dikang che boina omlem lo chuan je lai kir le ngal don nia Mark lon Berketi office chunga thingrem kha kan hon thei chuan enge chunga om te reng I han enang u atita a Bolingara chuan Hoffman ni chu salon chunga pomlota dokana dim te in han ngata anupui chu va pan le thwaya de po chuan Roxy chu pan thwaya dok Roxy hi han en thwai te atia dok le roi chuan
ka en dai to enga tilawe alo ti sana saluna chuan mi puyan lo pung chak ta hle a mar ka chuan ber ke ti chu ron pom lut ve a chhuat la ya chuan a han zal phota in chunga mi te hne na chuan khomo kyang te u tuna a han tia mar ka mi zia chun re chiang to boka mi pui chuan kyang thwaya salun kong khar chu ron in honga gilemanu pui le nu then khatan ron luta gilemanu pui chuan megi kor hak la yan po thler chhuat la ya lo la om reng chu chara an chena sal hle mai mo a han tia mar ka chuan a pui viawani taka ka ngong or puan them kha ka ti bo dai maya kha kha oratan min siam sakta che ti pa in gilemanu pui puan ron ba nuang chu han mel zawa ani chuan ka siam saklu tukang che alo ti thwaya chu chu mar kan ber ki ti salon chunga mei che in swal wanga ngong or alo nei na chanani ta nge nge a das dia chuan mei che te hian dok hilo om pui se ke ni chu ber ki ti office ai valu tang u a han tia akal ngala mar ka le ki ta chuan an zui thwaya office chung an lut chia chu ki ta chuan awa han ti zia em thingrem honsan lo nu chia lo chu le a han ti hloaya ti chuan thingrem chunga le kha om ti chuan en dik ta a reipo ha ya lo ngai lo ber ke ti pasalin sai doi u man hut chia ber ke tin thingrem chunga da kha das tia chuan a phor ta nol maya a chin chu han honga a han nim china a rim chu lo dang lam hle a ber ke ti man du chiani lo ti chu hre thei maya ma se a thingrema lo om si chu angai na hringhal mai lawa Isabel ki ta chuan nar han nera chu thil rim chu khoya nge hriat to ti in a han ngai to chiama chuta a hre chhuak ta thuta da chi a rok tum tu di khan he rim hian nam vek ti ka hreta a han tia das tia chuan da chi in a Mexican pakhat kan man po khana in noi ve ni nge yang hetiang hi khoya i mo chuan ka mu to nge ya ka mu na mun ta ke ro ka hre chhuak zo to lawani alo ti ve a mar ka chuan le kha ti chu lo sam vela dasti i hre swala ni nge yang ber ke ti hian ho tu ber ni nge in alang alo tia thingrem chunga chuan le kha chi rang rang license te le mi company an lo chu sak to te le kha poimo alo om nuala poisai ro chu pakhat ma om lo te tlata dastia chuan ber ke ti hian bronco le ho te chu khongia thu ruk ni ta ang le hriat ka chak ngot mai mishing thu ruk na mun chu tam nge yanga sakor thu ruk na tu re ro chu kho chunga hi chuan ka hre thei lawani sakor da na in le company in ruak zong zong chu kan ru chuak vek to sia a han ti le a mar ka chuan thingrem monga tangin le kha hlui to tak hi ron phor le a dastia chu pek pa in an sakor thu ruk na mun chu ka hre to nge in ka ring a ron tia dastia chuan le kha chu han chiara abu ta ngata tuna zet zong dastia chuan bronco le ho te sakor thu ruk na mun chu hre ve ta a sai doi chunga thil rim po kha ani na ta ka hre chhuak ta bok Rusty Willis chu quiet down ko thlera chuan in ngai to amok fe chungin a kal zela tun ma mi khwa an valu reng reng chuan wet housing a tel ve wang chawin emo poisa nei wangin emo an lo do ram ram thina tuna hi chuan lo me na lo ni ta a khola ya mi to piang te chuan za der tak le hlim mel putak chungin an beta zel ani ti te ngai to a chuti lai chuan in om mang lo na le mi tlem deuh na hmun a lo thleng to a ama lo ka in pakhat bula chuan alam hoi zong in to lai ler pakhat hi lo dinga tukvera tanga eng lo chuak chuan to lai ler chu ron chun chiang hle a chuwang chuan rastia po chuan ngai that lo na eng ma nei lem lawani a han hoi vela to lai ler din na bula in chu grimu ta in ani te hreta a grimu da in chu lian tak chong ni a sak hi ni a in pum pui chulung bangin hwal chuak vek boka hung chunga chuan a hote om na in dang le a hote sakor da na in po om ngala chungte chu kot lai atang chuan a mu thei lo nge nge a in chunga atang chuan mi pakhat kordum so tha lukhum thafe khum hi lo chuaka khonwar enga local chwa lai chuan a lang chiang viawa ma se rastia chuan tungia ni awa hre thei mai lo rastia na en reng lai chuan chupa chuan to lai lir hnung lama chuan engemaw hi han vom luta ama po chulon kai turin to lai lir sir lama chuan a local ve ta a tunma ang kha chu ni se rastia chuan chupa chevel chu enga ma ngai kher lawang
ma se tu na hi chuan lo me na lo ni ve ta ka wangin a thil mu dan le ngai dan te po lo dang lam zo to a chu wang chuan thilom dan hria chian tumin chu pa chuan grip mu ta ina chuan engi awati ti te hria chwa tum ril ru chungin pan hnai tum ta a ma se das tia thu soi kha ril ruwa lo lut thu ta tolai li ra chuang i va biak don chuan sir lama tangin emo nung lama tangin emo panang che tolai lir chil tir theina lama tangin pan su tin achunga chuang chu rin hlel om lo hle angin langma se in ral ring reng chungin pan thinang che ati kha han ngai to chwaka ti chuan thim thama tolai lir chu pel phei thwaya nung lama tangin awa pan nai le a Mr. Loading Lock de Deputy Marshal Kaniya avati man chawa tolai lir chuan tumpa chu lo le hoi thoda Rastia Kor Oma Deputy Batch chu ron muta a rangdeu mai na kor chung chung lama akuta zen lot ngala chupa chu chirang hle ani Rastia ai chuan chirang jok da nge nge ma se dastia lo zil na kharasti wili sa chuan azom tla ta wangin ani hlo pha ta ni aron ka ma hretin Rastia chu twal la ya chuan bok ngal thopa lawin ral ring rang lo sela song athi nge yang ti hriat sa ni ma se dastia wang bokin thi na chu pum pel le ta abo pa in Rastia chuan apuak ruk chu phoi chuak ve ngala chupa chuan alu khumaron ka thlak sak lop maya chuta zong Rastia chuan avakap let ve man ta a tolai lir nuk tu sakor te po chu silai rian lawa wangin malam panin an tlan ta thut boka ma se kong sira lung rem chuan vasua tolai lir chu ding ta chota tin na khal tu thut na bulami pakhat thil da kha lo tla chwaka twala ya chuan da dar ta chuai maya khonwar engin ron chuna wangin tolai lir atanga lo tla chhuak chu poisa ni ti Rastia chuan awa mu thei maya puak ruk la keng reng chungin aka thluk pa om na lam chu wa pan hnaya chu pa chu tunge ni hriat tumina han kai leta chu ti lai chuan abul hnai in atang chuan mien lo chhuak ta hloma aka hlum tak chu tunge ni han hriat chuan Rastia chu phudeu zoka a han ding mara apuak ruk chu bo ma han khunga toalaya poisa chu chhar khoma dastia hne thilom dan vasil turin berketi salon lam chu pan tangala dastia chuan engtin tak nga yang mo atiril runeu newa dastia chu berketi office atang chuan a chhuaka markale ki ta chuan an zui ve ngala salon chungan valu chuan lo ruak vek to a me che ho po kha in chong chung lama an hliam te en kol turin an lo rai chho vek to a tuna chuan quiet down na boy na le hlau na ron thlen tu miswal te hrai tu an ho tu ber chuman turin dastia te chuan in peita ma se saluna tangan chwale ma chuan Rusty Willy sa lo luta athil te wang kha nangui hle mai nge nge a Rusty athil phone ron ken chu en reng chungin dastia chuan engti zia nge iwangui ve a hantia Rusty chu tho hoka thil swal na satak ka ti ni mi pakhat ka kap hlum der mai Dusty ka hai pal tak zetani a in chei danglam ema akur hak shin pa nga ya habok si lawa kawa bedona deputy marshal kani thu ka soi man chawa puak ru ka chu a min kap ta thot maya ka kap let ve ta mai ani a hantia Dusty a chuan ti chuan alautia Rusty a chuan soitor danga nei a be sei wang po ni chia lo thil poina sataka va khoya ni lo chuan Rusty a chu ti faka wina ron ngui lawang ti hre sa ni Rusty a chuan thudi ka soyang ti hria a chu tianga lo ti tu chu Rusty a tan chuan ka hlum mai lo thei ani don lo ti hria poi hle ma se lo thei lo thil ani mai Rusty a chuan grimu ta lo ni reng maya a in chei danglam ema ka hai pal der ani Dusty poi ka tingot mai a han ti le a an ngoi ta thapa salon khonwar enga chuan Dusty a chuan le kha ken chu han ena berketi le grimu ta te in nei certificate lo ni reng mai saidoi chunga thilom po kha mithi taksa rim chhiat zwal lo na na an hnoi thin lo ni awangin tu ma dangin an mang ve ngai lawa grimu ta chau kha na mang ti Dusty a chuan lo hre to a ti chuan grimu ta chu berketi te ho tu an lu bera lo ni reng mai Dusty a chuan Rusty a dara chuan a han beng thaka a poilo chu ka ti hre em tul ngei do na ka hriat si min lo ti khalani mai alom ti in a hnem ta a
ti hian quiet down chu top ta der mai Dusty Fox ti thian za ho chan na dang hi abunei an wanga niang chhiar tur ka hmu mai lawa thei angin ka lo da panga angai na hria in chuan min lo ngai ven pui thei ula ka lom viawang chhiar tur kan hmu chuan ngai thlak thei ron chhop chwa le thei a chak khop mai tin la sang lian na le lin phei chu a fanu in hetia chhiar hi min rem ti saka ven thon tur om lawa ngai la adu na zong tan chuan an rem ti lawani ome pisom te chunga kalom em ani an ni chung kwa hian pusanga kut chhuak hi an ro em a an da that chu van dwai thila alo chevek maya theiang angin an dap khom le meka an ma ni dil lawa hetia YouTube lama lo chiare mo lo chut thata lo chwa chon an rem ti lawa pusanga kut chhuak lo ko le mo a om na hria emo in om chuan le chon po an du ti karon soisak nga le ole ka thon thu chiar lo ngai thatu zong chunga kalom em ani ti ka soino na ka ochak lo le ngai thlak nuam lo tak po min fak sak liam thina kalom em ralin in siam that na tur ka nga ti ka hai lawa min fui zel turin ka ngen ngal che wani kalome